Mahse tunlai kan Zoram khawvelah hian thil thleng thei lo pawh awm tawh lo. Inthahna rapthlak tak tak a khat tawkin a thleng zul ta zut a. Chu mai pawh ni lovin naupang pawng sual thawm lah hriat tur a awm leh nawk thin. Tu nun mah hi a him tawh tak tak lo ti la dik ber ang. I tan engkim, Tedawi, bung 23 na, ziaktu, Abrari Rinkhiangte. Lisa boral hlimchhawn chhung chu Zothana nu leh pa te pawh Mizoramah an awm ve ta a. Inpui lamah kan phei zan tin a, a nu chu a changin rip khai ngai hial tein a awm. A fanu neih chhun dam lai khan enkawl tha hman lo lekin sumdawnna lam chiang ngaihven chan nangin mahni ril a rah ngei mai a chan tak meuhah chuan sumin a hnem zawh loh zia hrethiam ve ta niin a lang. A indem a, A chang leh mawhpuh tur zawngin Zothana chu a farnu ngaihsak hmasa lova Mumbai-ah nuam a tawl rei lutuk vang tiin a an khum a. Kei thleng pawn tawngkam chhe tak tak min hman khum a. Zothana'n a hlimchhawn lai a ni a, dawh hram hram ang tiin min fuih ve reng thin. Inpuiah zan khat lek kan lan loh lahin a lo khawl a, a rawn ang chiam zel a, kan kal lahin min lo hau chiam zel tho bawk si. Zothana tak pawh ka la kai inthlahrung tawh viau. Mahse, a nu thusawi chu huatah la duh lovin ka en liam ve thei ta zel a, a pa erawh ka chunga tha viau mai. Tlai khat Jayden-a school bang Zothana'n inah lo dah chuan Zothana kal chhuak leh tur chu a thlir reng a. Mama, khawiah nge apa kha kal dawn a? tiin min zawt reuh a, Zothana ngaih hmel deuha thlir veng veng chu mak ka ti ru hle bawk. Clinic ah nga ti nge? Mama, papa bulah kan awm tawh dawn lo tiraw? Apa bulah hian kan awm char char dawn tiraw? tiin min en reng a. Tinge chu chu min zawh a? tia ka en chuan a meng hnuai deuh lap a. Tun tum hi Ziko chungchang a sawi chhuah vawi khat na ni. Ka ngaih tha chiah lo bawk. Jay, Papa in school a rawn hmu che em? Hlauthawng ru zet hian ka ti ta halh. Hotel a thil thleng vel avang khan school ah ka thawh zawm tawh si lo va. Ziko'n an school a hmu thin a nih vaih chuan. Papa i hmu mi? ka ti nawn leh a. Aih, Api lo kal a. Engvangin nge Ziko nu pawh chuan an school ah a ruk ang hrima lo va hmuh le? Anni hian Jayden-a hi ka lak atanga lak hran an tum a nih ngat chuan an ti sual hle ang. Jay, Api lo kal leh chuan min hrilh vat rawh aw. Engtik khan nge lo kal a? Zingah Apa nen motor a inchuan leh hnu khan zawi tein a rawn ti ve sep. Enge sawi? Nanau bulah lo haw tawh la ti. Mahse, aih ka ti a. Jay, Nanau te, Api te, Ani te pawh i ngai reng reng em? Tia ka zawh chuan rang deuh hian, Aih, a lo ti vak. Papa in Mama leh Jayden kha min hau leh dawn asin, Zawitea tih leh daih chuan ka khawngaih reuh kher mai. Papa khan min hau thei tawh hleinem, i duh lo chung chu Papa bulah i awm dawn lo bawk. Api'n a lo hmuh leh che chuan, Nanau bulah ka lo haw duh lo, ti tawh rawh aw, ka tih chuan lu bu nghatin hnute a lo dap nghal a. A pang chan chang te, a hlauhthawn chang te hian hnute khawih hi la tum ve reuh tlat zel. Ziko in kan chhuahsan atang khan Jayden-a bulah hian Ziko chanchin hi a chhe zawngin emaw, a tha zawngin emaw vawi khat mah ka la sawi chhuak ngai lo va, amah hian a lo la hre ve reng a nih ka ring. Nupa thenkhat inthen a, fa chang zawk ten an fate hnenah A nu emaw, a pa emaw chanchin chhe lai leh a sual zia thu te sawi an hrat a, kei chuan kha thil kha tha ka ti ve lo thung. Naupang bulah kan sual tih zawng te, kan mi ngainat loh zawng te hi sawi khum chiam chiam tur an ni lo. Anmahni ngeiin rawn thang lianin a duhthlanna hmangin chumi chu rawn judge ve zawk mai se kei chuan ka duh zawk. Chuvang taka Ziko chanchin pawh sawi chhuak duh ngai lo ka ni a. A chhe lam zawng ngat phei chuan Jayden-a bulah hian sawi ka duh lo hrim hrim. A thisen zawmpuia pa ngei a la ni a, ka chunga chet dan tam tak kha ka fapa hi hrilh ta ngawt ila, a pa kha a haw bur dawn a. Chu thil chu ka duh lem loh ang bawkin tul ka ti lo. A len hunah amah ngeiin engkim a la rawn hriatfiah hun a awm dawn a, chutah chuan a pa chungchang bik pawh amah ngeiin a ngaihdan la siam zawk se sual lo zawk ang. Tunah hlau tura lo fuih te. Ka chunga rawng tak taka chet thin avanga Jayden-a thluaka huatna lo tuh luh sak kher kha ka duh lo. Jayden-a homework ka tih zawh fel pui a, Nuliani chawhmeh siam rim ka hip luh ruala ka pum dik lo nghal vek avang chuan ka inngaihtuah harh nghal zawk. Mami, Jayden-a kha lo en uluk rawh aw, tiin purse nen in ka chhuahsan a, kei hi ka thlatin hun bi neih hun a pel daih tawh. Mahse, tun thla hian ka la period hauh hleinem. Damdawi dawr te ah chuan test kit ka lei a, pakhat mai pawh ni lo, panga lai ka lei. Result rinhlelh deuh pawh test leh zel nan ka duh deuh tlat. A zuartu nu lah chuan min lo nuih hawk leh nghal a. Zothana lo haw hmain ka in test fel vek ang a, ka lo rai ta nih pawhin hrilh mai lovin ni hnih thum tal a zawnin ka test ang ti rilruin in lam ka pan leh nghal a. Rai thei dinhmunah ka ding ve tlat tawh. Tunlai ka rilru no lutuk leh kawi bawk si te hi ka rai no vang te pawh lo ni hial tawh zawk mai thei. Min tawk zawnga mipa lo kal chuan min su chawrh a, ka rak deuh tuar leh kat nawk tur chu ka darah lo man leh thuaiin, Baby, sorry, a lo tih sup chuan ka en chiang ngang mai. Ziko, ka tih hap chuan lo nui vun vunin ka thil khai lai chu a lo melh ta a. Rang zeta ka dar a vawnna chu nam per sakin ka test kit khai lai chu ka hnung lamah ka thuk ru nghal daih. Ka chet dan chu min nuih sukin, I tha maw? a lo ti a. Ka tha mah mah, ti hmaka ka kal pel tur chu ka ban rekah a lo hmer chawt. Min thlah rawh, ka ti nghal that a. Min din hnaih zual sauh pa ka dul zawn a lo en rual chuan test kit ka khaina lam chuan ka hup nghal chawih ringawt. Naute insiam mek em ni? A lo tih chuan rum lutuk a melh chho nghekin ka kut a humna lam chu ka chet nghal nawk nawk bawk. Ziko lah chu nui ang suk suk a, hetianga kan inhmachhawn lai min rawn hmu tuan awm ka duh lo takzet. Min thlah rawh, Tia darah ka thil khai laia ka hlap pawp chuan min thlah ve mai. In enkawl tha ang che aw, tia mit lo siai sukin a kal nghal nul nul a, rum zetin ka melh zui ngawt ngawt mai. Kan vengah teh daih hian enge lo tih ang tih te ka ngaihtuah kual a, car a keng bawk si lo. Ani hian rilru buai ang maia che in min tih buai lo tum leh te hi ni thei mai ang em? Ka ngaihtuahna vang chuan thaw chhuak hapin in lam pan chuan ka kal nghal hlawk hlawk. Tlaia Zothana hna bang a lo thlen hnu lawkah chawi kan siam nghal a, ani erawh a intleuh thuak a. A lo chhuk thlak leh hma chuan Nuliani bulah ka rai nia ka inhriat thu leh test kit ah pawh rai anga ka lan thu te chu ka hrilh vek a. A phur lutuk ri tung tur chu khap thuaiin a zawn a ni thum vel ka test hnuah chiah Zothana ka hrilh tur thu ka sawi leh chuan min hrethiam deuhin a lu a bu a. Eitur rim ka ngainat loh zawng te chu ka hrilh a, Zothanan dawhkan a lo kil ve hmain kan dah bo ta daih bawk. A chhan chu Zothana hi kum 42 zet a ni ve tawh. Test kit ah hi chuan result dik lo te lan ve palh thin avangin vawikhat test na result hi pawmin ka rai thu ka hrilh ngawt duh lo. Fa awh zia ka hria. Beiseina thlawn ka siam sak palh ka hlau avangin ni rei lo te han ral leh se, ka chian ngam kak hnuah ka hrilh vek ang. Tunlai chu tui inhnem deuh ka ngai a ni, ka zawi riau zel, ti chungin dawhkan a lo kil a. Nuliani nen chuan kan innuih rah rah a, a nu hah ve a nih ka rinna chuan min ti hlim veng veng. Nuliani bai tui zet chu chawmin kei pawn ka bar ve ta teuh, Zothana pawn a ei hnem ve ngang mai. An ṭam tlak tui hang bawl a mi a dawt khawlh khawlh chu ka lo nuih leh ṭhin a. Hritlang khawsik i kai dawn te a ni lo maw? Tiin Nuliani chuan a han zawt kual vel a, pakhat lah chuan, Hritlang lam vang a ni lo, ka zawi ngawih ngawih ringawt, a mak khawp mai, a lo ti let a. E, in enkawl tha viau rawh, kan kungpui ber i nih hi, tia Nuliani fiamna avang chuan Zothana chu nui chhuak hawk hawk. Lisa boral atang khan a muhil te hi mangchhe tak tak mang ang mai hian a thlanin a bual huh dup zel a. Harh miah si lova inseh ruh ngut ngut chungin Lisa tih te hi phun chhuah pui thin. A thianpa Police Officer Hmingsangzuala nen an inbe ngun hle a, kei phei chuan a chhui zuina kawng hi a thim lutuk dawnin ka lo hre ve ringawt. A chhan chu thil lian tham dang thleng pakhat mah awm tawh lova, boruak a muan awmin tumah han rinhlelh tur ka lo hrethiam ve thlawt bawk si lo. Ziko ka lo ringhlel ru deuh pawh kha Uma chhanin an inkar a tawp tawh tia sawi hnuah kha chuan Ziko tan Lisa han thah ngawtna chhan tur a neiin ka hre ve leh tawh bawk si lo. A rilru dam lo lutuk hi an rinhlelhna a insiam mai mai emaw ka tih rum rum chang te a awm hial tawh. Tuk khat chu Zothana thianpa KC a lo leng lut ve teh hlawl a, ani nen pawh hian hotel a kan inhmuh bak kha kan la inhmu leh ta miah lo. Mahse, mipa fel tak a ni erawh ka ring nghet hmiah thung. Thingpui a in a, kan inbul dawrah hian a pa damdawi ei tur a lo lei sak a, a lo luh kawi zawk thu te a sawi luam a. Zothanan kan chhuak rual dawn nia a tih tak tlut avangin Zothana insiam lai vel chuan kan lo inkawm a. A tawng duh phian reuh bawk nen a bula awm a hahdam thlak zek mai. Jayden-a kha ka hmu ve chak asin, school a lo kal hman daih a, a tih takah chuan ka lo nui a. Nakinah i nupui fanaute nen lo leng leh ula an inkawm tawk viau ang, ka tih chuan za zet hian a rawn nui chhuak ta hawk hawk a. Ka thusawi engah khan nge maw nuih tur a lo hmuh bik ni? Bawia khan a hrilh lo che em ni? A rawn ti hluai a, amah vek chuan, Ok, a hrilh lo che a nih dawn hi, nupui ka la nei lo. A thusawi tawp lamah a nui leh hawk a, kei erawh tawng sual inti zetin ka ner ta nawng thung. I nei tawh turah ka ngai ve ringawt asin, ka tih chuan, Val senior, Ngal zeta mit a rawn siai sak chuan ka nui chhuak ve ta hak bawk. Senior tlangpui tur ka nei dawn emaw ka inti a, mahse i rawn lang chiah chu a senior pui pawh min thlauh thla rawk rawk mai alawm, a rawn ti leh a. Ka hmai sa nghal ṭawn ṭawn mai. Heti lam kawnga infiam kher kher hi chu ka tawng khat bawk a, dawnsawn dan tur ka thiam lo. Chumi tlai chuan thawmhnaw suk fai ka thleh that mawlh mawlh laiin ka kaw chhung a rawn inlet but a, uak tuar tuarin washroom chhungah ka tlan lut a, Zothana pawh chu rang zetin a rawn lut ve a, chhuat a thu sawp hnawk chungin bang ka ngheng hle hle mai. I tha em? Dim tein ka sam a rawn chul a, mit ka chhing a, luak leh mai tur ang hian ka pum chu rawn inlet kual bulh bulh a. Ih, Zothan, ka rai a ni maithei. Maw? a rawn ti chhuak hluai. Chau zeta nuih sakin ka thusawi avanga hmel lan dan dang hlawk chu ka en a. Ka raiin ka hria. Pathian, ti supin a nui chhuak hawk. Chutah hlim hmel lutuka min lo enin, I chiang em? a rawn ti leh ang luai a. A hamhaih hmel lutuk si leh hlim hmel tho bawk si chuan mipa naupang a ti ang zual vek. Pregnancy test kit ka thawmhnaw bawmah sawn ka dah ka tih chuan ka thutna atangin min kai tho va. Kit chu va la la ka ti a. Ok a ti a. A chhuak tur a inher vut tawh chu lo inher let leh in chiang lutukin min en leh phawt a. Tunah hian Zothanmawia hi a zam ru ve a nih chu. Test kit nen a rawn let leh rual chuan ka lo ban vat a. Doctor meuh a ni a, hamhaih lutuk tur a ni lo asin le. Washroom chhungah min dinchilh tlat avang chuan nui chungin, Lo va chhuak phawt la, ka han ti a. Thaw huai chunga ka chala fawh vang vang hnuah min chhuahsan ta a. Ka nghak deuh vang vang a, a tawp a tawpah chuan line sen pahnih hi a rawn lang leh va va. A chiang ta e, tum li ngawt chu tihpalh thil a ni thei tawh lovang. Zothan, Tia kawngkhar ka hawn rual rual chuan pindan chhung a vei kual vut vut chu tawpin min en nghal run run mai. Ka rai, Zothanmawi, pai ni ve tawh dawn. Uang pah deuh a ka tih chuan Zothana chu nui chhuak khawk a van va dakin, Lalpa, kan lawm e, tiin a tawng chhuak hial mai. Min pan hnaiin dam lutuk hian min fawp ta vawng vawng a, chutah awmah min kuah bet lehin, Pa ka ni ve dawn tak zet ta. A ti a, a lungphu che dawt dawt chuan min nghawr nghing thei hial mai. Hetah hian ka fa tur chu insiam tan mek a maw? Ka kawr a rawn nawr tawm chho tawk a, ka dulah a fawp leh a, ka dulah a khabe nghat reng chung chuan min rawn en a. He zawhna hi darkar khat chhungin vawi sawmnga chuang min zawt nawn hman hialin ka hria. Ka lo nuih sakna avang chuan mumang a ang lutuk a, a ti leh ngawt a. A chet dan naupang chhiar zet chu ka en ngawih ngawih tawp. Kum 43 dawn tawhah a fa hmasa ber tur ka paisak ve chiah a ni a, a tana hlimawm dan tur chu ka hriatthiam pui phak piah lam a ni hial ang. Engtin nge awm? a rawn tih chuan uang zetin, I hmuhnawm ka ti, ka lo ti a, a nui ri hawk ringawt. Ka tehkhin tak ber chu mipa naupanga thil duh ngawih ngawih nei tain kalsan phal lova thut chilh reng hi ang ka ti ta ber. Chumi tlai la la chuan ka nu leh pa te chaw eiah kan ko nghal a, ka rai tih an hriat chuan an hlim tluk zetin dan khatna kan tlin lo chu pawi an tih zia ka hre thei. Mahse, engkim a thleng vek tawh a. Siam that the nih tawh loh avangin nau ka pai chhung chu indim turin min chah nasa a. Zothana nu leh pa te erawh an ina kan kal hunah kan hrilh thung ang. Zanah inpuiah kan va kal chuan thutkhawmna lamah chhungkhat hnai leh Zothana pa te an lo thukhawm ṭaih a. Zothana nu erawh inchungah a mu tih an sawi. Zothana nu tih loh chu ka chungah an ṭha em em vek a, min lo be nghal bawrh bawrh a. Zothana leh a pa chu inbe turin inhnuai lam pindan pakhatah an inzui hrang ta a. A chhan pawh Lisai boral avang hian inneih hun tur pawh sawn hlat leh deuh a, rorel ngai a tih vang a ni. Chhungkaw dang ho nen thingpui hang inpa kan lo ti ti mial mial lai chuan inchung atangin Zothana nu nun hlimin a lo kuah thla ta a. Zothana nu in min hmu chiah chu rum tak maia min melhin, Chhuak rawh! a rawn ti nghal tuar. Meipuiin a hliau puat hi ka inteh khin ber. Ka sawi chu i hria em? He inah hian vawi khat pawh rawn pen lut ve tawh suh. Ka fanu khan ang hi awm lo la chuan a la dam ang, ti tuar tuar chungin kailawnah chuan a rawn pen thla hlawk hlawk. A hleitlingin tuna hun tawn vanga sam pawr phang leh hmel hil deuh bam te nen chuan a lan dan chu rap awm hluah hluah a ni tawp. Ka ban bulah a rawn hmer chawt a, a unaute ho chuan, Rosie, duh tawk tawh teh. Dindini hian engmah tihsual a nei hleinem, tiin an lo khap ve a. Mahse, hnai set sawtah min enin min melh ngar a. A chhan ka hrethiam lo. A mitmeng sen ram leh rap awm zet avang chuan ka ṭim sawk thei. Chhuak rawh, ti leh fak chungin kawngkhar lamah min hnuk phei ta dawr dawr a. Ṭan buai pawh ka tum lo. Ṭang buai ngat ila chuan kut min thlak duh hial ang. Kawngkhar puiah chuan a namin min nam chhuak a, ka tluk sual palh loh nan ka dul chu ka veng tawp. Vincent-a in atanga ka theh chhuah leh kher chei duh lo a nih chuan nangmah in chhuak ang che. Nangmah vangin ka fanu ka chan tawh. Ani nen inzawmna i neih ka phal ngai dawn lo. Kan chhungkaw hmuh theiah i rawn inlan leh a nih chuan nang leh i fapa chungah khan eng thil mah tih hreh ka nei dawn lo a nia. Khur dat dat hian a lo ti a. A unau dangte chuan duh tawk tura tiin inchhungah kuah luan tum a, a tang nasa ngang mai. Nunhlimi leh Vincent-a te ka inneih tir dawn. Ka fanu thattu hi kan mamawh ve reng reng lo che, a tih leh lai chuan ka lo ip chawih thei. Amahna bansan hmasak chei nghak kher duh nih chuan i thu thu. Hmeichhe a nileng ni lo la chuan nang ai Nunhlimi mamawh zawk zia leh thlakhlelh zawk zia hrethiam ang. Kal tawh rawh. Sehchilh zet a ti leh nawk nawk pahin inchhungah a tawlh lut a, na zetin kawngkhar a pawt khar bur bawk. At hmel zet hian kawngkhar hmaah chuan ka ding reng a, thawk leh khatah kawngkhar chu a rawn innam hawng pawp a, bangah kawngkhar chu a inhlap ri chawrh bawk. Thinrim insum zeta Zothan a rawn pen chhuak pawk pawk chu a nu chuan a rawn um zui dawr dawr a, ngaihtuahna mumal tak pawh ka pu hlei thei lo. Inleng an awm tawh. I tha em? Rawn ti hrawiin ka kut chu rawn hum a. Ka chhan hmaina nu chuan, Vincent! A lo ti chul bawk. Zothana chu inher letin rum tak mai hian a nu chu melh ta a. A nu lah chuan mitmeng phili buai zet hian, Ka thusawi kha i hrethiam lo em ni? He hmeichhia i buaipuina lamah hian ka fanu ka chan tawh. Nang leh zel hi chu la hrang thei tawh lo che. I farnu thlarau tal kha zah la, ka thusawi hi zawm hram rawh, tap titih hian a rawn ti chhuak nawk nawk. Ani pawh hian Lisa thih chhanah khan min puh fel der tawh. Nu, Lisa thihnaah hian Bawi hian inhnamhnawih na nei lo tih hi vawi engzat nge ka sawi ngai dawn? Zothana chuan a ti tawk. A nu hmel lan dan chu a rap awm zual ta sauh bawk. A bum mai mai che nih hi, Zothana rilru hneh tumin a rawn la ti leh cheu. Nu, lut rawh. Bawihi lawm loh chhung chuan kei pawn ka rawn ngaihsak reng thei bik lovang che, a ti ta tawl mai le. A nu chuan vin zet hian, Tunah khan eng thil mawi sawi? a lo ti tuar. Fahrah, engmah ni lo tur kan enkawl seilen che vanga tun dinhmun a ding thei chi nih hi, a ti leh kher chuan Zothana chu tihnat hmel kher mai. Ka kut chu nghet taka hum ngawt ngawtin a pen hma deuh hrut a. Nu, min enkawlnaah khan ka lawm lo a ni lo. Mahse, a thlawn tawp chuan min enkawl bik lo a ni lawm ni? tiin a nui lui suk. Kum li zet sum cheng khat mah pawh khawl tur nei lovin in company ka enkawl pui cheu a. Chumi hnuah doctor ka zir thei chi a nih kha. Doctor ka zir chhuak theiah hian ka lawm lo a ni lo. Inchungah pawh ka lawm em avangin ka mimal hnaah ka buaina pawh ngaihsak hman lovin chumi branch-ah chuan buaina ka tawk lo chhuk rawh in ti apiangin engkim dah thain ka rawn kal nghal a. Tun thleng hian ka mimal hna pawh dah pawimawh hmasa thei lovin insumdawnna hi ka la khawihpui cheu. Khur ru dur dur a tih chuan a nu huaisar hmel lutuk pawh chu tim ve ta deuh. Bawi hi nuthlawi a nih vang a duh lo i ni tiraw? Mahse nuthlawi dinhmuna dinchhan hi ka far nu lisai vang a ni tih chu i hre ru thovin ka ring. Chuvang chuan hmusit lutuk duh tawh suh u. I fanu vanga tun dinhmun hi thleng a ni e, a ti leh duah. Thaw chhuak ham ham chungin a rawn tawlh hnung a, a nu chu en tlat pah hian, Bawi hi i lawm lo a, tun anga lakah i che zui reng dawn a nih chuan ka rawn ngaihsak zawm thei tawh bik lovang cheu. Chhum hmuk a ti nawn leh ngatin kawt zawl a bolero hunna lam pan chuan min kai phei ta a. Lut rawh. Kawngkhar pawh hawn nawk pah chuan a ti sup. Chiang zet hian ka melh ta reng ringawt. Bawi, a rawn ti leh sup rual chuan beidawng zet hian thawk ka la a. Ka thu lut a, Zothana chuan kawngkhar rawn nam phuin driver side lam a pan phei a. An inchhung atangin Nunhlimi kha a rawn chhuak ve a, Zothana nu chu a rawn kuah a, keini pahnih chu min lo thlir reng a. Zothana rawn thu lut ve tur pawh chu a hawi let zawk nangin rei en duh lovin a lo thu lut a, chak tak hian a tlan chhuak nghal a. Min chhan let pawh ring lem lo hian, I nu bulah khang thil ka sawi tur i ni lo asin, ka ti hap. Ka mal chunga ka kut chu a lo hum a, thla leh nghalin ka dul a lo hup leh chuan ka en thuai a. Zothana chuan nghet cherh chawrh hian, Ngaihtuah buai duh suh, ka sawiah khan dik lo pakhat mah awm lo. A khawsak dan eng pawh kan en liam thinna hian tu chungah pawh thuneitu emaw in ti tawh a. Ka pa lah in a thusawi engkim a aw e vek zel a. Kei talin engkim a thuhnuai awm a ni lo tih ka hriat thar tir a ngai alawm, a lo ti ta duah. Mahse, ka tih chuan, Bawi, a pawi lo. Ka tan tu ngei nih tih vawi tam ka hrilh tawh a, a hrethiam duh lo a nih chuan a hriatthiam theih tura ka khawsak ve ngai alawm. Nui suk chungin a hma lam enin a kut lehlam chuan steering a her mawp mawp. Ka nu a ni a, ka chhungkua an ni bawk. An chungah thil thleng a awm phawt chuan an tan ka awm reng dawn. Mahse mi ze kawi lutuk leh chapo ar reng thin hmuh hniam nan na taka ka tawng khum kha mamawh. Engkim hi a thunun theih thil a ni lova, i lakah chhe takin rilru a pu tur a ni lo tawp bawk. A sawi tawp lama awri hluk vang chuan thawk ka lo la halh a, ka kut bawk chu rawn hum lehin, Ka tan i pawimawh ber, tikhan a hrethiam ve mai ang, a ti leh ta a. Zing tin deuh thaw luak chhuak hlui chungin ka tho ta fo mai. Hmeichhe zaidam tak ka nih loh sa teh reng nen. Ka thinchhe zual em em a, ka rilru put hmang pawh kawi awlsam hle a. Jayden-a ka pai lai khan hetiang tak hian ka la na ngai lo hrim hrim. Tun tum chu a dan a dang a ni tawp mai. Ka luak a chhuah hlekin Zothana lo tal buai ve vek a, ka chalah dawmin a reh hma chu ka hnungah chul hauh hauh zel. Ka pum chhungah thisen hlawm te reuh te ang lekin a la awm a, mahse ka kawr hak hlimin a be reng a, Jayden-a nen thian kawmin an kawm hi a ni tawp. A chang leh hmeichhe naupang ang hrimin an bia a, anni pahnihin ka dul chu hmuhnawm thlir tak tein an thlir a, keia thinin a lo tuar leh tawh si lo hi ka kawr pawt thlain ka tauhsan nghawng nghawng zel. Ka mei ang chin min um zui zel a, Nuliani leh Mamin keini pathum inchhaih thinrim kual thin chu min lo hlimpui phian hla va. Zan rei lamah thil thlum ka ei chak huam huam zel. Room ah jalebi tih vel kan inchhawp reng a, chhunah te hi chuan han ei chak em em ka nei ngai miah chuang lo. Laptop a thil type mawlh mawlh pa khuma thu Zothana chu ka melh leh thin a. A tawp a tawpah chuan, Zothan, ka ti sep a, rang zeta min enin, I muhil thei lo ami? a lo ti a. Engemaw ka ei chak, inthlahrung deuha ka tih chuan a nui ta suk. Chumi pah chuan a mutna lama ball ruak chu a melh pah a. Darkar khat pawh liam hma khan sawmi ball khat grape ka ei zo vek tawh bawk. Engei ei duh sawi la? Thil thlum deuh a ni mai. Room a kan kawl sa ka ei zo vek tawh. Tia ka en chuan a lo nui leh mai a. Zan laiah ka ti buai reng hi hreawm ka ti ve tak zet tho. Ka zuk lang e. Chumi ei zawhah chuan mu ti tum tawh dawn nia. Dar hnih a ri der tawh. Tih sup pahin alarm chu a kawk zauh a. Ka bu ve nghat a hmuh rual chuan ka dul chu a lo hup a. Ei thei reuh lutuk, tiin naute chu a hau fiam a. A kal chhuah hnu chuan kei pawn ka pum chu hup deuh vang vangin, Naute, a pai ti hah lutuk aw, ka ti sep a. Ka ngaihtuahna eng ei tur ber nge rawn ken luh ang tih chu rawn ri tluk tluk mai hian ka hria. Choka a ei tur awm ho ka ngaihtuah kual ruai a, ka chak huam huam vek a ni tawp mai. Zothana hna rawn bang chu hma zawng ai hian a phur sarh mai hian ka hria a, ka naupai pawh kar hnia tling ve chiah bawk. Kailawnah ka chhuk thla a, mahse Zothana taksa hrawlpui phena ka mihring hmuh te vang chuan ka pen tawp leh chat a. Bawi, Zothana chuan lo ti hluaiin laptop bag chu sofa ah a dah a, Kailawnah chuan a rawn pen chho nghal pawk pawk. Nunhlimi leh Zothana nu chuan mit la sawn hlek lo hian min lo en ve reng bawk. Ka bul a lo thlen rual chuan, Naute hi vawiin a lo fel em? tiin min han nui a. Ka buk nghat chuan, Ka nu khuan hmuh che duh a, nau i pai tih ka hrilh tawh, a ti a. Ka en chhoh ha chuan an nufa inkar tang zet kha ziaawm tawh tih ka hrethiam mai. Nau i pai takah chuan inneihna chu kan kal tlangpui mai a ngai ang. Zothana nuin a tih rual chuan ka kut ka hum ruh nghek. A mitmeng lian kel kawlah chuan ka melh let a, inneihna chu sawi ve mai mai hian ka hria. Mahse, thla hnih chhung thangin Mumbai-ah kan kal a ngai dawn a, chhungkaw thil leh lehkha pawimawh chin fel tur a awm nual dawn a, ka rawn let leh hunah inneihna chu kan sawi tha leh dawn nia. Thla hnih hnuah ni lovin thla tharah hian inneihna chu kan kal tlangpui dawn, Zothana chuan a lo ti ve ta nghut. A nu lakah hian tawlh let chhin a tum bo lo tih ka hre chiang ve tawh khawp mai. Lo khapin awmzia nei lo tih ka hriat ang bawkin ka tum buai peih lo. Zothana talin ka thlavang a hauh zel loh chuan he hmeichhia hian min kawk kualin thu min pek reng a tum mai ang. Thla khata hnung tawlh pawh chu a sual viau em ni? A nu vek chuan nui lui hakin Zothana chu melh a, Nunhlimi erawh vawikhat pawh tawng ve lo. Kan inneihna i ngai pawimawh tak tak a nih chuan thla leh a ni kan ruat dik takah kan inhmu dawn nia, nghet zet hian a ti a. A tha mai e, chuan he in atang hian i chhuak a tih lai chuan ka nu Zothana rawn au deuh thawt avang chuan a nu chu a ner nawk a, He in hi bawi in a ni tawh, keimah zawk hi a inchhungah ka cheng ve mai zawk. Aw, tak zet hian ner nawk chungin min rawn melh a, a hma ang bawk khan min lawmna pakhat mah ka hmu lo. Engtin nge ka fapa rilru hi i dawi at bik chu ka hre lo, a nu chuan tiin min lo en ran a. Zothana tawng leh tur chu a ban rekah ka vuan salh. A nu vek chuan, Tunah hian a at chilh viau che pawh a ni thei, mahse tiang mi zia hi a ni reng lo thei a nia, a ti ta a. Kan innei a pawm thu sawi tur a rawn kal nge maw a nih a? Zothana nen kan inkar tihchhiat tum rilru ran a rawn thawk chhuak a nih pawh ka hrethiam teh nuaih lo ve. Tiang taka mi danga chal delh ran mai hi Mizo dik tak a nih loh vang pakhat a ni mai thei bawk. Mumbai ai pa nen kan cham chhungin nunhlim hi in inah lo cheng ve rih mai se. Kan rawn let hunah erawh kan inah khawsa tawh thung ang, a ti a. Chu erawh kan hnial hran lo. Nunhlimi rawn insuan lut a. Zothana nu leh pa te pawh sawi angin Mumbai lamah an let thla leh rih a. A nu chapo lah mai lan danah kha chuan Lisa thih dan dik tak a hre ve lo tih a lang reng bawk. Khu lam atanga hna khawih tur ang ang Nunhlimi kutah a nu chuan a rawn thawn a. Direct in Zothana kuta thawn nghal theih reng tih ka hre ve reng a. Nunhlimi kut atanga Zothana hlan chhawn tir kher zel chu ka lawm teh chiam lo. Mahse, hna lam a ni a. Lo sawisel vak lah ka tan a tha ber lo bawk. Khati thleng kha ni sela, Notei leh Matei Group Six, Azovi Group Four, Thian Nulindai, a ruka pasal nei ka piancham chibai ka buk a che u. Khu lam atanga hna khawih tur ang ang Nunhlimi kutah a nu chuan a rawn thawn a, direct in Zothana kuta thawn nghal theih reng tih ka hre ve reng a. Nunhlimi kut atanga Zothana hlan chhawn tir kher zel chu ka lawm teh chiam lo. Mahse, hna lam a ni a, lo sawisel vak lah ka tan a tha ber lo bawk. I tan engkim, Tedawi, bung 24na, ziaktu, Abra Ririni Khiangte. Zan khat chu zan laiah bawk ril a rawn tram leh a. Pindana ka ei tur inchhawpah lah han ei mai chak ka nei bawk si lo. Tha tho lo zetin inhnuai lamah ka chhuk thla ta a. Zothana erawh in hna a ngah avangin a lehkha chhiarna pindanah a inching fel thung. Fridge-a ka jalebi dah vawh chu la chhuakin a vaia ka ei sen dawn lo avangin bowl-ah then hrangin ka chawi chho leh ta a. Zothana lehkha chhiarna room ka kal pel mai tur chu ka tawi khawmuang leh hret a. A zawh dawn tawh leh tawh loh tal ka check lawk thei alawm. Kawngka kik keuh pah chuan awlsam zetin ka nam hawng nghal mai a, a chhunga mite pahnih chuan rawn hawi nghal dawrh bawk. A chhungah Nunhlimi awm ve tih pawh ka hre lo. Zothana chu chair ah a thu a, Nunhlimi erawh a bul maiah a ding thung. Ah, i zo dawn tawh em? Ka han ti a, nuih luih ngial ka tum nangin ka kaw chhung lam a ni nghulh a, ka ball ken lai chu ka hum nghet vak ringawt. Ka zo tep, i ril a tram leh tawh e lo, nui suk chungin Zothana chuan mi rawn chhang a, za lo zetin ka nui lui ve ta hram bawk. Bawi, hei ka nuin khawih fel tur pawimawh a rawn thawn hnuhnawh a, lo va mu la, ka rawn mu ve vat ang, ka zo tep tak tak aw. Amah danglamna pakhat mah awm lo, a mitah tak ka en lui ve tlat a. Zothana vek chuan, Ka rei tawh lovang, lo tiin mit a rawn siai zauh a. Ziko ang mai mai khan a khawsa ve dawn lo, tiin ka inhrilh ru mawlh mawlh. Kan room chhunga ka luh hnu chuan ka thil ei chakna zawng zawng a lo bo duak tawh. Zothana nu thusawi tul lo zetin ka ngaihtuah chhuak zawk a. Chiang takin Nunhlimi leh Zothana ka inneih tir dawn tih kha min sawi khum a nih kha. Zan rei tak takah hlir hna pawimawh khawih tur a rawn thawn chhan hi Zothana leh Nunhlimi te awm dun tam se a tih vang a ni thei ang em? Rilru i pik zetin thawk ka la hawk a, ka hun lo tawn tawh te vang khan ka hlauthawng hma mai mai a ni ang tia Ziko nu chet lak vel dan chu han pawmzam theih mai ka chak. Ka raino tan tir avang hian kei lah dimdawi ka ngaih hun lai tak a ni a, chu thil chu nu leh Nunhlimi hian hmanrua hman an tum ru ran zawk a nih te ka ring deuh ta rum rum mai. Ngaihtuahna buai zetin khumah ka mu kai a, ka muhil zui lawk thei bawk si lo chu ka let tawn sek a. I ei tur lak i ei leh bawk si lo va. Ka hriat than zet pangtilumin a taksa a min pawm beh lai chuan ka mang hriat rei ruai. A tih fo danin ka chhipah a hmuin a nawr a, chumi pah chuan ka kawr chhungah lo zen lutin ka dul chu a lo hup hlu hlu a. Ni a liam leh tawh a, Nunhlimi pawh pangngai takin kan zingah a khawsa ve zel a, chhun lamah erawh a kal chhuak nitin. Enge tih ka hriatpui lem lo. Zothana leh Jayden-a'n hun awl an neih phawt chuan ka pum chhunga naute bia in khumah kan awm chawt reng a. Zothana hian kan fa lo piang tur hi a atchilh dawn lutuk tih ka hriatna chuan naute chu rawn piang thuai thuai se ka tih na lian a. Jayden-a pawh hian nau a awt em em a, nei vaih se zawng a rilru pawh kang awkin ka ring. Zing lamah Jayden-a chu school-ah kan drop a, in lamah Zothana'n min dah let leh thlap. Ka pum a puar hma ho atangin fimkhur turin min chah uluk em em a, ka rai tih kan hriat tuk la la khan hmeichhe doctor min panpui nghal ruai bawk. Khami tum phei kha chuan doctor in Zothana kha lo nuih huk huk a, doctor ve tho ni mah se mihring a nih ve zia khami ni khan ka hriat thar phah a, a hlim hmel mawlh mai kha ka dam chhungin ka theihnghilh tawh ngai lovang. Chawhnu lamah chuan Jayden-a school bang a lo dah hun a Zothana thingpui hmeh turin chhangban ka kan sak a. Nuliani chuan min khap nasa viau nangin ka thu tawp duh bik der si lo. A tih ngaihna hre lo chuan min hau hlak hlak chungin tlai a siam tur lam bak a thian ta ringawt. Ka chhang kanna avanga gas thuk bul vel mawm hlap ka hruk fai lai chuan ka phone a rawn ri a. Ka doctor pan thin kha a ni tih ka hriat rual chuan ka chhang nghal vat. Dindin, i buai em? A lo tih chuan, Buai lo e, damdawi chu rawn thleng em ni? Ka ti let var. Ka damdawi ei tur min chah sak a, chu thil chu rawn thleng tawh nih ka ring. Aw, Zothana ka call mai dawn nge? Ka rawn hrilh hmasa che a. Keiman ka rawn lam mai ang, ka tih takah chuan damdawi lam tur mai ka nih avangin ka thlen hunah pawh a cabin-ah kal tlang hreh lo turin min chah ta a. Nuliani bulah chuan ka kalna tur leh damdawi lam tur ka nih thu ka hrilh a, taxi chang pahin Zothana chu ka call a, ka kal chhuak dawn tih a tir atangin a hre lo a nih chuan nakinah a rawn buai leh ruai mai ang tih ka hlau ru tlat. Mahse ka call chu a chhang thei mai si lo va, damlo en lai nei nih ka ring ta deuh. Taxi chhungah chuan vawikhat dang ka call leh a, mahse chhang thei chuang lo. Message talin ka hrilh tho ang tiin ka inhnem zui ta mawlh mawlh a. Ka doctor cabin bik lam pan chuan ka kal tlang nghal a, a cabin atanga lo chhuak corridor leh lama kal phei te ka hmuh rual chuan ka ding chat. Hetah Zothana leh Nunhlimi te maw? Muangchangin clinic chhungah chuan ka pen lut a, ka doctor chu lo awm mai lova. Washroom lamah thawm a awm sar sar takah chuan a damlo te thutna thin chair lam chu ka pan phei a. Zothana leh Nunhlimi te khan helaiah hian eng thil ngen tih ang tih ngaihtuah ru rauh rauhin ka thu ngawi ran a. Doctor lah a lo chhuah mai lo avang chuan thaw hapin ka hawi kual thuak a. Dawhkan chunga lehkha phek a thil inziak chuan ka mit a la nghal chat mai. Washroom lam chu ka melh leh zeuh a. A rawn chhuah mai ka rin lo vang chuan lehkha phek chu la kang tawp lovin ka kut tangin ka chhiar theih turin ka her rem a. Nunhlimi, thla khat, ka meng kawk mai. Nunhlimi pawh rai ve a maw? Mahse engmah sawi lang si lova. Naute pa hming inziak ka hmuh phei chuan min ṭhawng lutuk a, ka thawk a tawp lo chauh. Lehkha ah chuan Zothanmawia tih a inziak ve anih chu. Ka awm chhung chu nghing ri dawt mai hian ka hria. Ka thaw chhuak hawk a, ka bing nghal chuk chuk bawk. Nunhlimi fapaina pa chu Zothana hi maw? Lehkha phek chu a awm dan ngaiin ka dah tha sawk sawk a, ka lu lo hai deuh mup mupin ka chhungril lam pawn a kher mai. A fa paitu a ni tih a lo hriat reng vang em ni a nuin kan inah awm tir tura tih lai khan a hnial chhin miah loh. Huh. Hrep tak chuan tun mai pawn a in check up a hruai thlap bawk tak kha. Ka biang rawn lum thla pap chu rang zetin ka tuai hul tawk a, chutah dim tein ka dul la thep thlep chu ka hup leh ta a. Kei leh ka pum chhunga naute hi bum kan ni. Ka tana hlut zia leh kan nufa innghahna chu mah chiah a ni tawh tih inhre reng chungin min phatsan thei a maw? Awi a va har teh reng em? Ka han mai mit chhing a, chiang taka Zothana hmel ka mitthla a lo lan rual chuan ka mittui bawk a lo luang thla zawih. Hmangaih taka min melh thinna mitmeng te ka hmuh leh rual chuan thawk la hakin ka meng chhuak a, min bum thei lovang. Ka hmu sual a nih te ringin ka inhnem zui leh mawlh mawlh. Lehkha phek bawk chu kut tha khur dar dar chungin ka ban nawn leh ngat. Mahse, ka rilru dam phahna tur pakhat mah ka hmu chuang lo. Ka chawmawlh vek tawh. Tha khur ru dat dat a ding chhuakin ka theih ang rang chuan doctor room chu ka chhuahsan nal nal. Zothanan hmeichhe dang in check up in a hruai zo chiah a. Form ah lah Zothana hming chiang zetin a inziak vek bawk a. Kei, a fa paitu tho min hmuh leh ruala min hmuhsit dan tur ka ngaihtuah tel a, chhuah nal nal kha finthlak daih zawk. Ka rilru chu na mai pawh ni lovin a mang ang tel tlat a, Nunhlimi naupai kha ka pai lai ai hian a upa zawk si a. A awmzia ni ta chu Mumbai a kan zu kal ṭuma thil thleng kha ni mai. Khang hun lai pawn zan rei tak tak thleng hna ṭul khawih intiin a chhuak ṭhin a nih kha. Ka taksa chhung na ngut ngut leh thawk chhuah harsa khawpa ka awm a rawn hnawh tlat tu vang chuan ka thawk lak a buai zui der mai. Motor lo inhung thup phenah chuan ka tawlh lut a, ka ṭah chhuah hlawp hlawp mai loh nan ka kut pahnihin ka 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 hup bet nghal a, ka mittui erawh ka dang thei ngang lo. Ka banah an rawn luang thla a, engatinge bum a ka awm leh tak? Engatinge phatsan run thlak zet bawk ka hmachhawn leh tak mai ni? Engkim hi a fair hlawl lo. Ka pum bawk chu ka han dawm leh rih a, ka thinlung chuan a zual sauh. Thla khat em pawh nih hma hauhin a nu mittui tla leh thinlung keh chhe mek a rawn ṭawmpui der mai te chuan min vilh na ngut ngut. Muangchangin khawlai dungah chuan ka kal a, pan lam tur bik ka hria pawh a ni lo. Ka rilru chu chawmawlh vek siin chiang tak erawhin Nunhlimin ka naupaina pa fa pai ve tho, chu pawh thla khata upa leh nghal tih chu ka ngaihtuah ngut ngut. In lam pan chakna ka nei lova, ka hmaah chuan rilru rit tak chungin ka pen zel ringawt. Engmah hre lova ngaihtha taka ka awm veng veng zel khan ni pahnih khan bum nuam min lo ti thin dawn lutuk. Zanah rei tak tak hna an khawih dun a, mi ang maiin hna tak tak emaw an khawih ka la ti cheu zui. Mahse anni pahnih tan chuan khang hun zawng zawng te kha hun thawl leh nawmchenna hun nuam tak vek a lo ni zawk dawn reng si. Chawl lova ka phone rawn ri zawm char char chu ngaihsak lovin kawngpui sirah chuan milim ang mai hian ka ding a. Lo call tu lah chuan beidawng lovin a rawn call chhunzawm char char. Ka bag atanga phone ka lak chhuah rual chuan ka chhungril a na zual sauh bawk. Screen a Zothana hming rawn lang chu mittui nen phe ruaiin ka en tlawk tlawk. Ani hian engtia rei nge min bum a tum? A nu in nunhlimi kan hnena cheng ve tura rawn sawi pawh khan an remruat kual vek bak a lo ni dawn lo tawp a nih hi. Inseh ruh fan fanin phone chu ka silent hmak. Ka theih anga tam boruak chu hip lutin thawk ka han la kawk kawk a. Rilru fim tak ka hman vat a ngai, ka lo tawrh tawh ang kha tawrh nawn leh ka duh tawh lo. Khaw thim fe hnuah in lam panin ka haw ta chiah. Ka taksa chhung lam rum vawng vawng mai chu kei leh ka pum chhunga naute chiah hian kan hria a. Midang min rawn hriatpui ve kher pawh kan mamawh lo. Hre ve tu dang rawn awm phei se chuan min hmusit zui ngawt ta ve ang. Gate a ka pen luh rualin kawngkhar in hawng huau atangin rilru buai hmel zetin Zothana chu rawn pen chhuak pawk pawk a. Kei erawh in ding chungin min tina ngawih ngawih tupa chu ka lo en tlawk tlawk. Ka bula lo thlen rual chuan khauh zet hian, Khawngaih kal, a rawn ti hrawih. Zawi zeta nuih sak ringawtin ka kal pel a. Ani thinin a lo tur leh tawh bik si lo chuan na zetin ka ban rekah a rawn hmer ngheng, min kuai her leh nawk bawk. A na a nia, tih hlar pahin ka kut a hmerna chu ka melh a, thawk a la zui nghal hawk bawk. Ka lakah thinrimna tur a la zawng ngam zawk a nia, zahna tla chham leh lutuk mai. Khawngaih kal, dam deuh zawk mah se nawr luih ngam loh khawp a chang hian a rawn ti nghut. Ka kut phih nawk pahin, I kalna ka zawt bik miah lo che, ka ti hmak. Zothana hmel lang rum ul leh thawk zin hmel zet avanga dur khup mai chu hlau anga lan ka tum reng reng lo. Chak deuhin inchhung lam panin ka kal nghal nal nal a. Inchhung ka luh ruala Nunhlimi leh Zothana nu phone a lo inbe thawm ka hriat chuan ka kawchhung lama rawn inlet bul a, ka uak zui nghal tuar tuar bawk. I tha em? Zothana aw zawi sup mai chuan a hma zawng aiin ka luak chhuak a ti zual vek. In chung lamah tlan chho loin choka lama washroom chu ka pan rawk rawk a, chau hnawp khawpa ka uak hnuah chhuatah ka thu sawp hnawk a, tlawm ka inti ngawih ngawih bawk. Bawihi, tia Zothana rawn lut ve chu ka theih anga rumin ka lo melh kha kha a, engmah hrethiam lo hmel a pu te chu ka haw hluah hluah a ni tawp mai. Chhuatah lo thut thlak ve pah chuan khawiah ngei kal chhuah reng reng a, a rawn ti a. Ka samah lo chul a tum rual chuan ka theih anga rangin ka ding hlawl a, phun hlukin ka darah a rawn man ve ta a. Mahse min khawih turin ka duh i khaw lo mai. A awmah nam chawrh pah chuan, Min khawih suh, ka tih khum tuar. Hriatthiam loh hmel zeta min en tak vung vungah chuan, Ka sawi chu i hria em? Min khawih tawh reng reng suh, ka ti nawn leh ngat. Enge mawi hriat le? a lo tih sup chuan, Ten awm lutuk, tih khum leh thawt pahin ka dara kut chu ka phih thlak sak nawk. Washroom atanga ka chhuak chiah chu nu Liani hi lo hawi phawk hra a, a hnung lama ngawi renga nun hlimi lo ding reng te chu a sam a va phih thluk nawk mai hi ka duh a. Mahse, washroom atanga Zothanmawia a rawn chhuak thawm ka hriat rual chuan kailawn panin ka kal nal nal. Pindan chhunga ka luh rual chuan bag chu khumah ka theh kai tawp. Bathroom ah ka tlan lut leh nghal a, kan inneih dawn a ruaiah bumin ka awm tih ka hre chhuak chiah a, chu thil chu huaisen taka sawi chhuah theih ka mamawh. Mahse, tunah erawh thudik puang chhuak a, anni pahnih hmachhawn tur khan ka chak tawk rih lo. Ka na lutuk leh ka tlawm lutuk chuan anni pahnih kha hmachhawn ka ngam ngang rih lo. Kawngkhar lo chum rik dawt dawt pah chuan, Bawi, rawn hawng teh, a lo ti a, ka hawng dawn reng reng lo. Rei fe a lo chum dawt dawt hnuah pawh ka hawn sak duh lo avang chuan vin fe hian min au a. Rawn hawng rawh ka tih chu, kawngkhar hi ka rawn tih chhiat kher i duh em? A rawn ti chhe tawp te nih loh chuan ka hawn sak ngai lo vang. Eng thil nge thleng a? Pawn lamah chuan Nuliani awri ka hre zawm zat a. Zothanmawi thaw la ri hawkin a zui bawk. Ka hrethiam lo. Eng thil teh hrep nge maw hriat le? Ti hluk chungin kawngkhar chu rawn chum ri leh dawp a. Tinge a Dindini chu? Nunhlimi chuan a rawn ti ve a. He hmeichhiain min lo hmuhsit dan tur te thlengin ka ngaihtuah kual a. Tunah tak hi chuan hmachhawn ka chak lo takzet. Rilru fim kek kawka min bumna avanga na miah lo anga ka lan theih hunah erawh an rin ka ang lovang. Mit ka chhing vang vang a, pawn lama min bumtute pahnih hmel chu chiang zetin ka thluakah hian a rawn awm nghal zat a. Zothana ber kherin ka chungah hetiang thil a ti thei hi a mak ka ti thlawt. Zothan, dinner ei tura kal chhuah kan ngaih kha. Nunhlimi tawng ri te chuan ka taksa chhung a vilh na vek. A naupai lawmna hun an nei dawn a ni ta ve ang. Nunhlimi chhang let lo chuan, Bawi, rawn hawng vat teh, tiin kawngkhar bawk a rawn chum ri leh dawt dawt. Zan in kan chhuahna tur kha pawimawh a nia, kan let leh hun a ni chu i buaipui mai dawn nia, Nunhlimin a tih chuan, Khawngaih ni lo ngawi thei tawh em? tiin Zothana chuan a vin let thawt. Ten awm lutuk, ka awm tak vang maia min ngaihtuah ber ang a lan pawh tul hrep lo. Rei lo te hnuah ka nghen mek kawngkhar chu thil ri chur churin a rawn nghawr a, kawngkhar vawn chhan chu chhuatah a rawn tla ri bawlh a, A rawn innam hawn rual chuan ka lo mai mitchhing daih. I dam lo mai nga sin. Kut lum ka hriat than zetin ka biang huh niaih chu a rawn tuai hul thuak thuak a. Lo chhuak rawh le. Tia min kaih thaw tum leh chuan meng chhuakin rum em em hian ka melh a. Ani erawh chuan min lo nuih thung. Raino thin chhiat i nei ve dawn lo emaw ka ti hman tawh alawm. Tia nui leh suk sukin zo tak hian min pawm kang ta nawlh a. Kei lah a lakah ka lungawi lo bawk si nen ka tal ta phut. Het, naute kha kan tina palh dawn asin. A aw chu vin ve deuh. Kei pawh chuan ka chet dan at thlak lutuk chu inhre chhuak thutin khuma min nghah hma chu ka tal ta bik lo. Khuma min nghah rual chuan khum lu lamah tawlh chho nghalin Zothana chu lukhamin ka hlap nghal pawp bawk. A ngaihna hriat loh hmel zet a, Bawi, lo ti chhuak hluaiin a thaw hawk. I kalna chu i sawi lo vang maw? Ngawi renga puan ka sin that sat sat takah chuan Zothana chu khum tlangah a lo thu thla ve a. Nuliani leh Nunhlimi te kha hmuh tur an lo awm ve tawh lo. Ka dinhmun hi tlawm inti lutuk lo ila chuan tunah ngei hian clinic a ka thil hmuh chungchang kha ka sawi chhuak ang. Mahse bumna chuan zahna a keng tel miau va, thudik zawt chhuak turin ka chak tawk rih lo. Hei tunah zan dariat a ri tep tawh a, i chungah thil tha lo tak a thleng ta emaw tiin kan lo mang ang hman alawm. Ching tawh lo ang che. A tih dap dap laiin eitur chawi chungin Nuliani a rawn lut ve a. A mitmengin Zothana chu zawhna a rawn zawt a. Zothanmawia hrep lah chuan lu thing nghut chungin a lo nui suk duh lek cho a ni. Veng huai ang maiin Nuliani pawh a thaw huai. Dindin, thil ei rawh. I lo haw thei si lo va, kan lo mang ang alawm, a lo ti a. Khum bul dawhkanah te chuan a eitur rawn chawi ho chu rawn dah sawk sawk a. Kei lah thinrim ṭunin ka ṭhu ngawi ngal mai bawk si. Zothana nen chuan zawhna mitmeng zetin an in en leh ringawt zel. Tlem tal ei rawh. Mizo choka YouTube channel a mi entawnin nghari ka siam ve chhin a. Han ei teh. A tui ti ngawt ang. Phur hmel taka lo tih leh chuan ka ei chak lo, ka lo ti sep. Het! Chutiang ngawt tur a ni lo. A daih hma hian ei rawh le. Khum bula dawhkan te a lo nawr hnaih pah chuan a ti leh mawlh mawlh. Chutah khum tlanga Zothanmawi rawn thu run chu rum zet hian ka han melh a, a ngaihna hriat loh hmel zet a ding hluaiin, Ka lo va chhuak ang e, min huat hmel em ai, tiin a nui zui huk bawk. Kawngkhar a chhuah hma chuan Nunhlimi vekin, Zothan, insiam la, kal ang, A lo ti leh ta a. Engtin nge Zothana chuan a chhan dawn tih ngaichang ru ranin puan hnuaiah chuan ka kut ka lo hum ngawt ngawt. Chutah Zothana chuan, In hnuai lamah min lo nghak rawh, a lo ti ta sup. Pindan chhung lam lo dak lut lehin, Bawi, kal chhuah kan ngai a, a lo ti a. Min en reng tih pawh ka hria. Chhan let erawh ka tum lo. Hna pawimawh tiin zan tin an inkhung hrang tluk tluk a. A rah chhuah lah tunah thup ngaihna awm loin a lo lang chhuak tawh. An duh dan danin khawsa rawh se. Engmah thleng lo ang maiin Nuliani chaw lo ken chhoh chu ka bar nghal mawlh mawlh. A nghari siam lah chu hang tui phian bawk sia. Zothana min biakna ka bengkhawn duh miah lo avanga nuam tih loh hmel zetin Nuliani chuan, Dindin, a lo ti a, en pawh en lovin chaw chu ka bar lui ngat ngat. Ka sawi chu i hria em? Engtik laiin nge khum lamah a rawn let leh hman ka hre lo. Zothana chuan ka ban rekah a rawn vuan chawt a, hnai zetah min bih ngur bawk. Kal teh, ka thil ei ti tui lo a nia, ka tih hlar chuan ner sawk pahin a thle buk a. Tinge maw thinrimna tur ngawt i zawn le? Hna pawimawh vangin kal chhuah ka ngai a. I ei tur zawng zawng hi lo ei zo la, lo mu hahdam ang che. Ka rawn let leh hunah erawh insawifiahna tha tak ka duh thung ang, ti nghut chungin ka kut a vawn chu a thlah a. Ka fian ken lai hian ka chhu zui fawk dawn emaw ni zawk le? An kal chhuak thawm chu khumah mu reng chungin ka ngaithla kar a, gate atanga an tlan chhuah hnu chuan duhthawh zetin thawk ka la a, ka taksa chhung a na zui vawng vawng mai. Engtia rei nge min bum an tum le? Vawiin khan kal chhuakin engkim lo va hmu lo phei la chuan an pahnih inkar ten awm tak hi ka hre chhuak lawk lo ang a, he inchhungah ka cheng ve reng chung hian nuam tawlin min bum reng thei bawk ang. Ka dul zawnah ka ban ka dah a, engtin nge ka tih ang? Keina fa kar hnih pawh la pum lo ka pai reng laina fa thla khata upa paitu a hruai chhuak a, Ka bulah chuan hna pawimawh tiin chhuan lam a siam a, kei leh ka fa hi engtin nge min tih ve dawn? Min ngaihtuahna pakhat te pawh neih loh zia chu tun maia khawsak danah khan a lang reng bawk. Kaw chhung tawt lutukin ka thaw chhuak hawk a, ka nu biak ka chak viau nangin ka ṭah khum mai ka hlau sia. Ka ṭawngṭai hnuah mut chhuak lo zet chung chuan ka maimit chhing a, Zothana te pahnih kha ngaihtuah zui loh ka tum ngial chung pawn engtin nge tih thei ang tih zawhna leh tunah te hian min la bum zel thei avanga a min ti zetin ka chanchin an sawi dun mek ang em tih vel te chu ka ngaihtuah ngut ngut tho. Ka mutui lai chu ka harh hlawl a, zun chhuak leh rilṭamin a rawn zawm nghal zat bawk. Pindan chhung thim raiah chuan ka hawi kual thuak a, keimah chiin ka lo la awm tih ka hre zawm zat bawk. Thu chhuakin khum bula switch chu ka hmet khep a, pindan chhung eng ta uar mai chuan ka mit a ti vai rum rum thei. Zung turin ka tho chhuak ta a, in ka thlen hma khan Mamin Jayden-a lo ti muhil tawh a, ka bul lamah ka hruai chho duh ta lo law law bawk kha a nia. Ei tur la turin pindan atang chuan ka kal chhuak leh a, in hnuai lam pawh lo la reh tlawk tlawk mai. Kailawn pana muang changa ka kal phei chuan ka beisei loh lutukin Zothana lehkha chhiarna pindan kawngkhar hnuai lam atang chuan eng a rawn zam chhuak raih. Ka ngaihtuahna thil rawn lut avang chuan ka inhum ruh nghal nghek bawk. Nunhlimi nen an awm dun aniang. Kawngkhar bul ka thleng zet tawh. Hawng kher duh lovin kailawnah chuan ka chhuk thla ta zawk a. An thawm kha ngaithla mah ila, nat belhna tur bak eng thil dang mah ka hriat belhin ka ring lo. Fridge lianpui kawngkhar chu pawt hawngin ka thaw chhuak hak a, a chhunga ice cream lo awm chu la chhuakin fian nen stool ah ka thutpui nghal a, ka pum chhung lam atang chuan mi rawn pawt ngawng ngawng ka ti mai. Thawk pawh thaw tha hman lovin ka hawp nghal bawrh bawrh, ka ei lai ngei pawh chuan ka ei chak huam huam reng tho. Chutia tui ti lutuka thil ka lo ei bawrh bawrh lai chuan Nunhlimi hian, I mu thei na nge? a lo ti a. Phu zawka ka hawi chhuah chuan choka luhna kawngkharah night gown dum pan te ha chungin a lo ding ran a nih chu. Chhang lovin ka thil ei lai bawk chu ka ei zawm leh a. Thawveng zet hian a rawn pen lut ve a. A thawmhnaw inbel da hlau lutuk chuan ka luak a pawt tlat mai. Ka ka chhunga awm zawng zawng chu harsa ti zetin ka lem lui a. Ei tur zawngin ani pawn fridge chu a pawt hawng ve nghal a. Bawlhhlawh bawmah ka eina bawm ruak ka vawm luh lai chuan, Zan in khan khawnge kan kal tih ngaihven miah lo vem ni? a rawn ti lar lar. Chhang lovin fian chu ka sil leh te te a. Ani pawn ka ei ang chiah chu la chhuakin fian a ban ve. Nui rah rahin min pan hnai nghal zat bawk. Nuam tak a ni. Zothana thiante party ah kan kal a. Ka lamah rawn thlen hnai kher chung hian a rawn ti halh. Zothana hian ngaihsak chain neih tum tak tak che chu ni se zan inang te khan a bulah ding turin a hruai zawk ang che. Mahse nang ni lovin kei min hruai ta zawk sia, a tih zawm a, a nui tel sawng bawk. Chhang let lova ka ngawih tlat avangin Nunhlimi vek chuan party na kal tam zawk kha chuan kei nen emaw innei dawn an ti fur vek. I rak tam peih mang e, ka lo ti hmak. Enga? Ti deuh hu a min en chuan, I rak tam peih mang e ka ti a nih chu, nui lui sawng chungin ka lo tih khum leh hmak. Ka thil sawi awmzia ka i hre miah lo em ni? Zothana nupui tur chu keimah emaw an ti vek tawh. Chu thil chu Zothana pawhin pawi a ti lo. Lo ti leh in na ngei se min ti tih hriat zet hian a thle nghal bawk. Tinge nangmah hruai miah loh che? A chhan chu ni hian neih tak tak che tum ngai lo, tia sawi leh lai chuan na fe in a hmaiah ka beng chawrh. Phawk zeta min en pahin a biang chu a dawm a, chutah thinrim lutuk hian, Zodinpui, kut min thlak ngam ve khang lang e lo, tih leh a thil ken chu chhuatah paih a rual a. Min rawn keh tuma kut a rawn phar rual chuan na lua awm lovin a awmah ka lo nam chawrh. Tre tuar pahin fridge bangah a tukhum a va sawh ri dup bawk. Zodinpui! Zothana lo vin tuar riah chuan ka phu dawrh mai. Chhuata nunhlimi thu thla hnawk chu Zothana chuan a pan a. A ni lo insut hlawp hlawp darah vawn sak chung chuan a rawn hawi chhuak a. A mitmeng chu a sen rum bawk. Lungawi lo deuh hian, Eng thil ngei tih hi ngaihdam dil nghal rawh, a lo ti a. Ner nawnga ka hawi sawn chu min pan tumin a lo ding uk a. Mahse nunhlimi chuan tap ṭiavin, Zothan, ka pum a na, ka naute, tiin Zothana banah a vawn sak nghal tlat. Zothana'n ngaihsak lutuk maia buaipui zui chu ka haw hluah hluah tawp. Fridge-ah khan a pum a sawh reng reng lo. A tukhum erawh a intauh ri dawt. Lemchan thiam hlir hler reuh lutuk. Damdawiinah kal ang. Na ber ang chiah a room vel chu ka hmu peih nek lo. Ngawi rengin choka atang chuan ka kal chhuak nal nal a. Ten awm dun lutuk. A nina der ringawt kha tu doctor thiam tawp pawhin a nat nan lo hmuh sak hlei lo ange. Khum tlangah ka thu ngawi reng a, vawiin ka boruak tawn teh nuai vang hian at mai ka duh rum rum bawk. Damdawiinah chuan an inhruai ta em tih pawh ka ngaihven zui duh tawh lo. Khumah ka mu thla hnawk a, an duh ang ang an bum kual theih hmeichhia kha ka ni tawh ngai dawn lo bawk. Ka harh leh meuh chuan ni a lo sang hle tawh. Thu chhuak ka sana ka en rual chuan ka meng deuh kawk a, School-ah Jayden a thlah a ngai dawn. Khum pawh siam fel hmasa lovin inhnuaiah chuan ka chhuk thla hlawk hlawk. Min hmuh rualin Nuliani chuan, Fimkhur rawh, i tlu sual ang asin, a lo ti thuai a. Khawnge Jayden-a? ka tih chuan, A kal tawh, Zothanan a drop a nih kha, a tih takah chuan ka thaw huai mai. Nuliani vek chuan, Hahdam teh, eitur ka siam peih vek tawh nia, va ei ve tawh rawh, a lo ti leh a. Inchhung reh ruiah chuan ka hawi kual thuak a, Nunhlimi kha engtin nge awm zui zel ang? Nuliani zawh ka tum zet nangin a tul ka tih leh lo avangin dawhkan lam ka pan a. Pancake siam thar hlim hlawl tih hriat zet hi a lo inkhuh tha a, ka hawng a, khawi zu a bula lo inchhawp sa chu ka leih kual nghal thuak thuak a, ka sawi tawhin ka hria. Tun tum ka naupai hian thei thur lam hi ka chak miah lo. Ei tur ka ngaihtuah reng rengin thil thlum tak lam hlir ka ngaihtuah ngut ngut zel. Hmanhmawh lutuk su, ka ei bawrh bawrh min rawn fiam pah chuan Nuliani chuan a rawn ti a, Bawng hnute ka rawn lak ang che. Ka lawm e, ka ti let ve mai. Chumi rual chuan Nunhlimi chu choka a rawn pen lut ve a, ngeiawm zet hian min nuih kher bawk. Nulian, coffee ka duh aw. Awlsam fe a ti puatin ka ep chiah stool ah chuan a rawn thu ve nghal a. Nuliani chuan bawng hnute no lo chhawp pahin, Hei in rawh le, a lo ti a. Nunhlimi chu a be lo hrim hrim. Nuliani kalsawn hnu chuan, Nizan khan Zothana bulah ka riak tih hria em? a lo ti ta a. Min sawk lo ka ti a nih chuan dawt chiang tak ka sawi a ni ang. I duh tawkin ka lakah chuan i che zawm zel thei ang. Mahse Zothana'n min hnaih phah sauh zel tih hre tel ve dawn nia. Elsen zeta lo tih leh chuan ka ngawi duh ta bik lo. In atang hian chhuak ang che, ka ti hmak. A beisei loh lutuk ka sawi tih hriat zet hian a meng phar nghal kawk a, ka nuih let sak thung. Zothana nuin hetah awm turin min ti tih kha i theihnghilh a nia nge? Tlan chhe aw dai hian a rawn ti ve tak nangin, He in hi ka ta ni tawh alawm, ka lo ti leh hmak. Mi ze tha tak nei ni la chuan he in a i lo cheng ve mai mai te chu ka pawisa lo lutuk. Mahse, hmeichhe nikhua lo zet hi ka inchhunga chen ve reng ka rem ti lo. I coffee kha in zo la, chhuak nghal ang che. Thinrim lutuk hian min melh ngawt ngawt a, kut thawh han tum leh vaih teh se. Nizan ang mai mai khan ka tawp tawh miah lo vang. Nizan kha chuan lemchanna tham lekin a na a, tun tumah hi chuan lemchan chakna bo thak khawpin ka siam ang. Chu thil chu ka ti hreh reng reng lo. Ka thil eina pawh dah fel loin choka atang chuan ka chhuak a, Zothana Bolero gate chhung a rawn tlan lut ve chiah chu kawngkhar pui atang chuan ka va hmu a. A bulah sawi tur ka neih miau lo avangin inchung lamah bawk ka chho zui leh nghal daih a. Nunhlimi kha duh tawkin a bulah zual ko rawh se. Thil chhe ber thleng turin ka rilru ka siam peih diam tawh. Khuma puan sin ka thleh fel laiin Zothana rawn lut a, Nunhlimi zualkona thu rawn au chhuahpui turin a rawn kal tih ka hria. Rilru fim tak pu turin ka inhrilh ru mawlh mawlh a. Inbe teh ang, bul vut a rawn tih pah chuan khuma rawn thu thla chawrh. Sawila, ka lo ti a. Nimin khan khawiah ngei kal, a lo tih takah chuan ka thil tih lai chu chawlin a mitah tak ka en let a. Ka doctor hmu turin ka kal. Dawt min hrilh suh, tia min en run chuan vanduai thlak takin dawt ka sawi lo. Ka thil va hmuh chhui hre tel duh em? Ti letin ngeiawm tawpin ka nui a. Zothana hmel lang chang run mai chu ka en lui ve tlat bawk. Nimin khan i doctor hmu turin i kal reng reng lo. In lam panna chang hre bawk si lo. Khatiang kha i ching nawn leh anih chuan tun ang mai hian ka en liam hauh dawn lo che nia. Engtin nge min tih dawn a? Keimah buai loin i inchhung pindan pakhat ai hmeichhe khung hran hi buaipui leh hlawk zawk fe in ka ring ka lo tih chuan i duh duh sawi ngawt suh. Chuan nizan nun hlimi lakai chet dan kha mawi lo hle bawk. Zuk chhuk la, ngaihdam dil ang che. Tiin tukverh lam a pan phei a. Ani kha kei hian ngaihdam ka dil lul lo ange a. Ka sawi chu i hria em? Tukverh bula ding chungin min en run a. Ka hria ka hria, mahse ngaihdam dil tumna ka nei lo, ka ti ve hmak. In atanga chhuak turin ka hrilh tawh a, chhuak rawh se, ka tih zawm leh rual chuan awi loh hmel zet a nui sukin, Engmawi sawi a, a lo ti a. Nunhlimi khu in atanga chhuak turin ka hrilh, hre lo der kual vel suh, i bulah engkim a sawi tih ka hria. A nia chhuah dawn loh chuan kei hi ka chhuak thung ang, ka ti ve ta hmak. Zothana hmel lan dan dang ta hlawk chu ngaih pawimawh loh hmel fe in ka ban ka phar hliai bawk. Amah nge keimah chhuak dawn? Ka ti nawn leh kher bawk. In sawi fih ngai tak zet tih i inhria em? Ti hluka hmai a tuai puat chuan ka sa kher mai. Zothanmawi, kei ni loin nangmah zawk kha sin in sawi fiah ngai chu. Aw, tul i ti leh tawp nang. Nang te chu mi dik ber i ni alawm tiraw? Tia ka melh chuan meng dur khuiin min lo en let a. Ka tawngkam chu lawm loh hmel kher mai. Engtia rei nge hmeichhe dangin i fa pai thu hi zep i tum? Ka thusawi tawp lamah erawh chuan ka nat zia ka thup hman lo. Ka aw khur ti tih a, Zothana rawn hmuh loh turin ka kut chu ka hnung lamah ka hum bet ta tlat bawk. Eng thu lawih lo zet nge mawi sawi le? Ti hluk chungin thaw ka la hawk mai. Zep hlen thei in ring tiraw? I sawi awmzia ka hre lo. A tha e, nun hlimin i fa pai thu hi engtia rei nge zep i tum? Fiah lutuk a ka tih chuan a hawi dawr a. Thu lawih lo lutuk, i thik thu chhe lutuk hian i duh duh sawi ringawt suh, tiin a chal a chuar tup mai. Zothanmawi, he thil hi thik thu chhiat vang a ni lo. I chet dan tenawm tak tak ka hriat chhuah chungchang a nih hi kan sawi. Tunah hian duhthlang rawh. Nun hlimi khunge a chhuak dawn a keimah? Ka ti let nghek. Tumah in chhuak dawn lo. Chuan i duh duh sawi ngawt tawh suh. A lo tih chuan a tha, chhuak turin min hrilh angah ka ngai ange. Nui sak chungin lu ka chet zauh a, a ding ngawi ngul chueng atan mah ngai lovin thawmhnaw bawm ka pan a. Bag ah thawmhnaw ka khung hmawk hmawk takah chuan a thaw hrawih mai. I chhuak dawn lo, chuan i sawi awmzia kha pakhat mah ka hre bawk lo, tiin ka bag chu a rawn phih ngheng. Nimin khan engkim ka rawn hmu ve vek tih hre rawh. Kha hmeichhia in check up pui tura i hruai te, cabin atanga i hruai chhuak lai te kha ka rawn hmu vek cheu. Heh, damlo pangai pawh ni lovin i fa thla khata upa lo pai reng a, engtia rei maw thup i tum a? Tia ka zawh chuan a mitmeng chu buai deuh nak a, chhungrilna fe in ka nui lui thung. A chhan chu nimin khan an pahnih khan ka hmu chiang em a tin ni. I fa pai tawh a, enkawl zui zawk rawh. Kei chuan min bum tih ka hriat rual khan ka rilru ka siam fel tawh. Kan pahnih inkar hi tawp tawh. Chuan i fa pai mek tu ni ang bawkin he inah hian cheng zui zel zawk rawh se. Kei ka chhuak ang, ka ti ta a. In atang hian i chhuak dawn lo. Min dang lui thei lo. Chuan ka pum chhunga naute hi fa ni lo, ka ti chiah chu. Zodinpui, a rawn ti tawk. Lu thin khumin bag chu ka chhar a, thawmhnaw ka khung zawm mawlh mawlh. Ka thinrimna chanve kha bo tawhin natna in min rawn chenchilh tawh zawk a. Mahse nakin zel a nat reng ai chuan tunah hian kan inkar hi tawp fel law law se ka duh zawk. Ka natna te hi ka thiam loh vang pawh a ni ve thei tho. Chuvang chuan kal hrang ila, keimah ke ngeiin ding ila, rinchhan ka neih chuan chu ka mi rinchhanin min tihnat rual a tuartu ber ka ni zel zawk tlat. Chuvang chuan tumah rinchhan loa keimah ke ngei a din chhuah tul ve ta te pawh ni mahna. He i thutluknaah hian i inchhir miah lovang maw? Zothana aw zawi sup avang chuan ka chawl dat a, mahse, inchhirna tur ka neiin ka hre lo, tiin ka chhang leh ta zawk a. Che chang lo lek a ding chung chuan a ngawi deuh vung vung a, rei fe hnuah, A tha e, kan awm hran rih hi tha zawk a ni maithei, mahse in atang hian i chhuak dawn lo, i in a ni tawh a, i ta nih hi, A tih chuan ka lungphu chu rang nghal dawt dawt. Ka hmeichhe hmangaih ber hi ka bum ngai lo ang tih hrechiang tur i ni asin. Tunah hian eng pawh sawi mai la min ring dawn chuang lo ti lang reng. Kan awm hran ri thatna chhan tur pawh ni mahna. Lo ti lehin ka hnung lam atang chuan ka kawngah a ban a lo suih a, ka che sawn eih lo. In enkawl thang che, ti supin ka dul chu a lo hup deuh vang vang a. A inlak hran tak hnu pawn ka che sawn chuang lo. A ke pen a hla tual tual a, pawn lam atanga kawngkhar a khar phui takah chuan ka ruak nghal vek bawk. Mahse pawi lo. Bum nih reng ai chuan bumna vanga ka natna te chu sual chhuak a nun hman ka duh tawh zawk. Khum tlangah ka thu ngawi tlawk tlawk. Nun hlimi nen in an chhuahsan tih hriat zetin kailawnah pen thawm a awm thla nghal a. Mang anna leh natna vangin ka lungphu chu a lo phur ang dawt dawt. Ka thaw ka zingin ka thlan fimin min bawh bawrh bawrh hial mai. Hnial buaina nei hlek lovin kha hmeichhe hruai chung khan a kal chhuak thei a nih chu. An thawm zawi tial tial chu ka ngaithla reng a. Ka bulah insawifiah tumna pakhat mah nei lo te chuan min tina zual ngawih ngawih. Gate atanga motor tlan chhuak thawm a awm rual chuan mang an hmel zetin Nuliani chu rawn tlan lut a. Chhuata ka bag let reng leh khuma ka lo thu zawi reng min rawn hmuh rual chuan meng kawk chungin min pan hnai a. Eng thil nge thleng a? Khum tlangah rawn thu thla ve in ka kut a rawn chelh bet nghal tlat mai. Chutah chiah chuan a ni, ka nat lutuk avangin ka tha khur tih ka hriat thiam chiah ni. Dindin, ka ta ni tawh lo. Ka tawng tawp rual chuan ka hrawk a na nghal tung mai. Eng ei sawi awmzia? Khawnge Zothana leh Nunhlimi te khan kal dawn? A rawn tih leh chuan ka mit ka chhing sawk. An kal chhuak tur khan kut an inchelh kher em ni? Chuti ni lo se nitin a kal chhuak ziah thin mi pahnihte an kal chhuah vang mai khan Nuliani hi chi ai hauh lovang. Chhang lova ka insan mar fan fan avang chuan Dindin a rawn ti leh hap. Thaw chhuak khala ka men chhuah rual chuan Nuliani chu ka nuih lui ngial a, keimah awm rih ka duh. Ka aw zawi lutuk chu boruak a tham ral nghal vek. Rilru buai hmel zetin Nuliani chuan min chhuahsan leh ta a. Tho chhuak lovin kei pawh khumah chuan ka let zawi reng mai. Ka maimi chhin hlekin nunhlimi lem chang Zothanan a buaipui hlum lo chauh kha chiang zetin a rawn lang ta thin a. Ka thinlung kehsawm riai riai chuan ka kawchhung a thamna vek. Nizan zan khua nunhlimi bula riak thei chung khan min hmangaih a la inti thei chauh a maw? Heh. A ropui ve reng reng e. Zothana leh Nunhlimi ten min chhuahsan atangin nili a liam tawh a, khawi hmunah ngen khawsak zui lah ka hre hek lo. An inpui lamah khan invawm lutin nuam ti takin hun an hmang dun zawk hial mai thei. Kei erawh chu Zothana ka ngai lo tia ka sawi a nih chuan dawt chiang takin ka sawi a ni ngei ang. Zanah ka muhil thei ngai bawk si lo. Ka muthilh ve chhunah pawh ka than harh rualin a pangtilum ka zawng nghal zel a. Mahse bum ka nihna in min rawn chen chilh rualin rilru na takin ka inhnit chhuak leh hlawp hlawp zel. Zan mut that loh na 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 chuan ka taksa chak lo zui vat a, thil ka ei hlei thei bawk si lo. Ka pum chhunga naute ka ngaihtuah em avangin ka han ei lui dawn thin tak nangin ka luak chhuak leh nghal zel a, chau zetin khumah ka mu hlawm leh tawp zel. Vanneihthlak zetin Jayden a fel a, min bawh buai ngai lo va, Zothana awmna min zawh changin chhan dan tur ka hre lo thin erawh hrehawm ka ti ve thin tho. Zanlaiah ka muhil ka harh leh hlawl a, zan dang chu ni se eng thil emaw ei chakin ka rilṭam leh ngawih ngawih ang. Mahse tunah chuan rilṭam lam a lang tawh lo. Keimah a natna awm tel tlat fight tumin ka inseh ruh vat a ngai thin. Zan thim hian ka natna kha rawn belh chhah so emaw tih theih tur hian ka than harh rual hian ka lungphu rawn rang dawt dawt thin. Zung turin ka tho chhuak a, ka zun zawh hnuah pawh ka muhil dawn chuang lo tih inhriain tukverh lam ka pan ta a. Thlasik tan tir thlifim vawt varin min chhem heuh heuh rual chuan van lam ka thlir a. Chumi rual erawhin Zothana bawk ka hre chhuak leh tho. Home-ah ka nawm lai khan min pawm a, vana arsi tam tham zet ka chhiar kual dan dan laiin uluk fein kei min lo thlir thung a nih kha. Ka ngaihtuahna avang chuan ka tawt zual sauh mai. Thawk lak vak pahin kawngpui dung reh tlawk tlawk chu ka thlir ta daih. Kei nena chhungkaw dina kan naupan lai atanga kan suangtuahna engkim kha tih puitlin vek a duh emaw tih laia min han hnungchhawn leh tawp si dan hi a ngaihtuah let ve thin angem le? Zan thum ngawt zan laiah power a han inkat tawh mai chu aw. Ka rilrua awm ve mek a lo sawi chhuah takah chuan Nuliani chu ka en thuai a. A mak tiraw, nizan te khan thenawmte varanda light chu eng vek asin, ka lo ti a. Chu chu lawm, kan line a hrang ti dawn ila hran a nih ka ring miah si lo, a tih zawm niah niah a. Zothana chanchin min zawt leh tawh lova, Zothana'n engkim a hrilh tawh zawk pawh ni mahna. In bul dawr te ah khan nghari a lo thleng thar dawn em tia ka va en lawk ange aw, tiin bai chhuan chu a off a. Tunlai chu YouTube channel pakhata Mizo nu in nghari a siam vel dan video en in nghari kan ei tluk tluk mai. Chhungril sahal hut hut leh mittui ti tla mai lo tura in hum ruh chungin inchhungah ka lut a. Doctor hmuin ka chhuak a. Zothanmawia leh Nunhlimi te pawh in check up turin an lo inhruai ve a, anni pahnih ka hmachhawn thut kha ka dinhmun tlawm thlak zia ka hriat thar leh tak avang nge ka thawk lak hi ritin ka na leh ut ut tawh. U Dindin, gate pawnah sawn U Ziko a awm. Mami thu lo sawi avang chuan ka khawng nghal awt. Pangpar tui ka pe a, in lam thlir a u Ziko lo ding reng ka hmu thut sia ka lo lut daih. A tih leh chuan Jayden-a kha pawn a lo chhuah tir lo tur a chah in ka kal chhuak nghal a. Mami sawi ang tak takin gate pawnah chuan Ziko chu ka va hmu nghal a, min hmuh rual chuan nui sukin car kawngkhar chu a pawt hawng a. Plastic bag puar luah mai a lo khai chhuah chu ka lamah lo lek chhuak nghalin, La rawh, a ti ringawt a. Eng thil nge a ban sak duh miah lovin ka ti let ngat. Ei tur, a, Junior pawn a ei tawmpui thei ang che. Ziko, hetiang thil hi rawn ti a ngai miah lo a nia, kan mamawh lo bawk, ti hmakin ka tawlh hnun san a. Hnuai lam bihin a thaw chhuak ve hawk tho. Khawngaih takin kan inbul hnaiah hian lo kal tawh suh, ka tih chuan muang changin a lo hawi chhuak leh a. Vincent-a khan in nufa thlahthlam cheuhin hmeichhe dang nen inpui a insuan lut tih ka hria, a tih lai chuan ka lo inhum ruh nasa ngang mai. Thil tam tak ka phut dawn lo che, mahse ei tur tha tal chu ei tum rawh. I cherin i hmuhnawm loh lutuk, a lo tih tak hlukah chuan ka lo nui hak a. Ziko pawn ka nui a hmuh chuan a nui ve ta suk tho. I hmuhnawm loh lutuk han intih tawl mai chu a. I nui hmel ka hmu ve leh thei ta lawm. Zawi supa lo tih rual chuan rang zetin ka insiam tha a, Ziko erawh a lungawi hmel viau. Tum dangah chuan vawi khat mah hetiang hi rawn ti nawn tawh suang che, ka ti ta a. Thaw huai chungin a thil khai chu min pe a. Chutia Ziko nena kan lo indinchilh lai tak chuan Zothana ten min rawn tlan pel a nih chu. Driver side darthlalang a ti hniam thla bawk nen chiang fahran hian min rawn melh a. Chutah ner sawkin hma lam panin a tlan liam a. Ziko erawh kawngpui hnungchhawn a ding a nih avangin Zothana te chu hmu ve lo a niang. Va lut tawh rawh, zanah ka lo biang che, Ziko chuan a ti a. Hrethiam lo zeta ka en rual chuan a chal zawnah a phone chu a lek kang a. Aih, ih, Ziko. Baby, thian ang tal pawn kan inbe zui lovang maw? Lo ti thuaiin a tawlh hnung a. I mut that theih loh changin kan titi mai mai thin dawn alawm, ti leh in car ah chuan a lut a. A tlan chhuak chu ka thlir zui reng ringawt. A sawi ang tak takin Ziko chuan zanah min lo text ta a, mahse ka reply duh chuang lo. Ka chungah mawi lo taka lo chet tawhnaah te khan ngaihdam min dil a, hrehawm a tih thu leh a inchhir thu te, a nun a nawm bik loh thu te thlengin a rawn sawi. Lisa awm loh takah chuan a khua har ve hle ang a, a hringnun hman thin dan a chhui kir ve thin a nih te ka ring ta deuh. Zothana leh Nunhlimi te min lo tlan pel lai ringawt kha ka mitthla ah ka hmu a, driver seat chhak atangin nui sang chungin Nunhlimi khan min lo en a nih kha. Ni pawh a liam ve zel a, zawi zawiin ka rilru na lutuk pawhin zia awm lam a pan chho ve tan a, Ziko pawn min rawn be ngawrh viau mai. A chang chuan han reply ve zeuh tum ka nei ve thin. Kan in bul velah a lo kal tawh ngai lo va. Zan laiah kan in bikah chiah ka ren a thim thin a, Ziko bulah pawh tum khat chu ka sawi chhuak tawh. Power department lam hrilh turin min rawn ve ngial a nih kha. Mama, apa in a be duh che. Tia ka fapa in phone min pek rual chuan ka insang mar nghal teuh. Ngati nge phone i lo chhan tia vin hial ka chak tet tet bawk. Jay-a lah phone min pek rualin khumah a lo bawk ve thek reuh a. Phone chu ka chhan mai lo avangin min en ran bawk. Enge ka han ti thawr a, Zothana thawri huai chu ka ner khum leh nak bawk. Min lo khawl thin a, ani khawl pawh ka chhang ngai chuang lo. Zothana vek chuan i damdawi tur a lo thleng a, ka va lam ang a, inah khan ka lo dah ang, a lo ti a, ka sa ta kher mai. Eng damdawi mah ka mamawh tawh lo, vawikhat mah min lo chahsak ve tawh suh. I lo kal a ngai lo bawk ang, ti hmakin phone chu ka off a. Chik deuha Jay-a'n min lo en chuan, Jay, school kal loh ni ni tho va, Api te inah leng phei ang aw, ka tih zawm a. Mama, ngatinge Apa nen in inkarah ka mut tawh ngai lo va, a lo ti ve ta reuh va. Rilru tawt zetin ka en reng mai. Awle, khati chin kha ni mai teh se. Chhiar chhuah sak law law cheu ka duh viau na a, ka awina tlin tawh ngang lo a ni e. Naktuk zanah a climax tawi te kan la hma bak a ni. Nutei, WhatsApp group admin, piancham chibai ka buk e. Jay, school kal loh ni ni tho va, Api te inah leng phei ang aw, ka tih zawm a. Mama, ngatinge Apa nen in inkarah ka mut tawh ngai lo va, a lo ti ve ta reuh va, rilru tawt zetin ka en reng mai. I tan engkim, Tedawi, bung 25 na, ziaktu, Abra Ririni Khiangte, hei hi bung tawp berna tur a ni ta. Apa kha lo haw tawh ngai si lova, apa bulah kan kal ve thei lo ami? Tia min zawh leh chuan nuih sakin ka tho va, a pi te inah leng tura insiam turin ka hrilh a. Apa ka ngai tawh si, phone ah in inbiak pawn i nui duh si lova, Mama chu i bulah awm a nuam lo emai, tia phun ve nuah nuahin bathroom ah a lut tau ve ngei a. Chumi zana thil thleng erawh khawvela ka beisei loh ber a ni ta thung. Zan laiah current a rawn thim leh a, zan dangah pawh thil dang teh chiam a thlen ngai lo avangin mu chungin phone ka khawih mial mial a. Chutih lai tak chuan pindan kawngkhar a rawn innam hawng a, Kawngkhar a inhawn rual chuan current pawh a lo eng ve chiah. Zothana lo pen lut chu phawk deuh hian ka lo melh a, insir lamah thawm ri dawt a awm zui nghal zat bawk. Phun hlukin Zothana chuan tukverh lam chu pan phei a, awlsam zeta nam hawng pawpin lei lam chu zuk thlir vung vung a. Kan man e! Mipa awri hian pawn lam atanga lo tih rual chuan Zothana chu bu nghut. Pawn lam thawmah chuan mipa rual in pawt buai a ang ka ti. Zothana lo inher let leh vut chuan, Inhnuaiah chhuk ang le, rawn ti supin khum lam chu rawn pan chho leh a. Ka hamhaih lutuk bawk si nen chuan tawngna chang pawh ka hre lo. Dim te a min tun thawh lai chuan harh chhuak thutin, Engtin ngei lo luh theih? ka ti a. Zothana chuan min en vung vung hnuah, I hre vat mai ang, chhuak ve phawt ang, min nghak reng tawh a nia, a lo ti leh a. Ngawi rengin pindan atang chuan kan inzui chhuak ta a. Mami lo chho mek chu Zothana zawkin Jayden a lo en turin a chah bawk a. Inhnuai kan zuk thleng thla chiah erawh phawk fe in Zothana chu ka melh chho va. Chi ai suh aw, engkim a tha nia, ti supin ka kutah a lo hum a. Thutkhawmna lam pana min kaih phei lai chuan kutkawl bun chunga zikaw lo thu ngawi ngul te, Police rual paruk zet bakah ṭi deka nun hlimi te lo ding chu ka en a, engmah ka hrethiam lo. Sofa seiah min thut tir hnuah ka bulah lo thut ve pahin Zothana chuan, Lisa i thah dan kha i sawi tawh dawn em ni ang? tiin zikaw chu a melh ngur mai. Lisa thattu chu Ziko hi maw? Lisa thattu chu lo ni teh reng pawh ni se nga tinge kan inah lo hruai kher? Ka ngaihtuahna buai zet chu lo hrethiam a ni mahna, Zothana chuan, Zantin ka rena thim bik chhan kha i hre duh a ni tiraw? tiin min en a. Saw mihring sawn meter box atang khan off in room chhungah a rawn luh chilh thin che. A ti chiah mai chu phawk lutukin Ziko chu ka va en a. A nui lo va, thinrim hmel pawh pu chuang lo. Mahse, pawisak nei loh hmel fein a mitmeng chu fim kak thung. Ka farnu ruangin kalsan hma khan uluk takin a ruang kha en dik ni ula chuan a kut a kawr kilh leh hmeichhe sam zai thahnem taka hum te kha i hnutchhiah hauh lovang tih zawm lehin Zikoa chu melh run run a. Muthilhna damdawi ei tam luat vanga thi anga lantir tum viau mah ula, hmaih pakhat in nei. Lisa khan mutna damdawi a ei ngai lo, a ti leh ta zel a. In tia hmang ziah pawh chu ka hrethiam lo. Lisa thattu kha Zikoa chiah a ni lo tihna em ni dawn? Zothan, Police te chinfel turin dah tawh mai la, Nunhlimi chuan thu lai la zet hian a lo ti a. Chuta Zothanan Nunhlimi enna mitmeng zet chu rap awm a ni tawp mai. Kha zana thil thleng khan ang hian i han sawi zawk dawn em ni ang? Ti tuarin Nunhlimi chu a melh ngur a. I sawi awmzia ka hrethiam lo, a ni lah chuan a lo ti ve vat. Zothana chu lo nui chhuak hukin a ding chhuak phut a. Nunhlimi kimki chawih chu hmeichhe police in a ban bulah nghet tak hian a lo chelh bet zui a. Chutah nelh awmna pakhat mah tel lo hian Zothana vekin, Nunhlim, Lisa boral hma ni thum kal ta ah khan Mizoram ai awm tih ka hriat loh chu ring hlek suh. Lisa boral hma zan pawn a bulah awmin a thi lai kha chiang takin i hmu ni lawm ni? A tih leh zet chuan Nunhlimi chuan a lu a thing nawk nawk. Zikoa erawh a lo khi suk thung. A boral zan khan Lisai thiante inah chaw in ei khawm. Rui chungin Lisaiin Zikoa a call bawk a nih kha. Reilo te hnuah Zikoa pawh a lo thleng ve thuai a. Lisa leh Zikoa chu thik thu avang bawk a inhnial chho tanin kut hial an inthlak a. Zikoa rui pawisak nei tawh bawk si lo chuan Lisai chu rek ta a. Nunhlim, nang ngei pawn ṭhel i lo tum kha. Amah lo indan ve na lamah Lisai chuan i sam a pawt thla ta reng a. Ziko kamis kawr kilh pawh. Ziko thinrimin insum theihna neih let leh meuh chuan a lo tlai tawh. Lisa khan nunna a lo nei tawh lo. Ṭah aw ṭuauin Nunhlimi chuan, Lisa thihna khan inhnamhnawihna ka nei ve lo, a lo ti tuar. A thih dan chiang taka hmu vek siin police i hriattir chuang hleinem. Zothana aw pawh chu nem lo hle. Police hril a hnehin mahni intihlum anga lan theih nan a ruang kha insawngbawl a ni lawm ni? Hrepa, a thawmhnaw inbel lai hlih sakin mutkawr inhak tir leh thlap hnuah mutna damdawi rawt sawm leh tuin chawhpawlh a, a ka ah intulh lut a nih kha. Thinrim aw chang rut a Zothanan a tih leh zet chuan Nunhlimi hmel chu a dang var nghal vek. Damdawiin a Lisa ruang ka phurh phei hnu lawk a i lo lang ve hlawl te. Lisa thihna tuar viau a ngai lan lai a, postmortem result ka rinhlelh hlau tak a. Lisa-in mutna damdawi a ei lai hmuh fo thui sawi tum te khan ka rinhlelhna cheu a zual tulh tulh tih hre hauh lovang. Mahse, fiahna chiang tak ka neih mai lo avangin postmortem result kha rinhlelhna nei lo angin ka lang ta nih kha. Zothana vek chuan a ti leh ta a. Zothan, Lisai kha ka pianpui unau ang chiin ka hmangaih asin. I sawi tak zawng zawng kha tih chhan tur ka nei lo. Tia Nunhlimi tap hlawp hlawp Zothana chhan letna chuan ka thil hriat thiam loh zawng zawng a rawn ti fiah ta vek. Min ngaizawng, Nunhlim, Mumbai atanga bawi lehkha tur ka lo thawn zawng zawng pawh nang hi ni lawm ni lo la pengtu. Bawiin kum 18 a tlin tuma ka hmangaih thu ka rawn hrilh khan i tal buai zual a. Zodinpui hian ka hmangaihna tan vek hna ka thawk tih te, Ka hlawhtlin hunah a hnenah ka let leh dawn tih te kha hriat ve hlau zual ta em em bawk. Tichuan Mumbai-ah i rawn chhuk ta a. Min rawn pawh tawp a nih chuan thil a kal dik loh hlauvin vai dawr ai thawk ta a nih kha. Chuta tang chuan Ziko nen pawh in inhre chho tan a. Nupui nei a mamawh lai taka Zodinpui kawh hmuhtu pawh nang bawk hi ni lawm ni? A tih leh zet chuan engkim ka hrethiam ta vek. Ziko leh Nunhlimi te chu police ho in an hruai ta a. Tun tum chu Ziko pawh zalen mai mai tawh hauh lovang. A chhan chu Lisa nu leh pa te hian thil an ti thei zawk miau tlat a. Zothana chuan engkim min hrilhfiah ta vek a, Nunhlimi kha lo rai hauh lo tih thlengin ka hriat belh a. Ziko nen engkim an remruatna nih vek bakah Zothana sawi ang khan Nunhlimi hian Zothana ngaizawng em em a. Keiin Zothana fa pai angah ka ngaih tlat chuan kan inkar a hlang a. Chutih lai taka Zothana nun a lo intah luh chuan tum dan a lo ni. Ngati nge Nunhlimi khan i fa pai lo tih tha taka min hrilh nghal loh? Ka zawhna avang chuan rum hawkin ka kut chu lo hmer vang vang a, chik fein ka en ran thung. A tul tlat a ni. An inthup thiam em a. Kan pahniha kan awm hran khan an duhthusam a puitling ta ngaiin an inthlah dah zual sauh dawnin ka hria a. Ka lo rin lawk ang chiin Zikawn a rawn hnaih nghal ta reng che a, tia min en chuan ka lo ner nak. Zothana chuan, Min la haw viau e lo, tiin a lo nui deuh a. Phatsanna runthlak zet ka paltlang leh dawn emaw tiin ka thinlung kha kehsawm vek asin. Chu pawh nang kher, i hria em? Ka natna tur duh ngai lo tu khan insawifiahna tha tak min pe duh miah si lo va, ka ti hap a. Ka mittui lo tla mai tur chu dan kir tumin ka khap fak fak a. Zothana chuan ka khabe ah a lo dawmin a lo kun hniam a. Khawvela thil awm zawng zawng zinga ka hmangaih ber hi ka phatsan thei ngai lo vang che. Ti sup a ka chala lo fawh takah chuan ka inthlah dul ta a. Nunhlimi nena in an chhuahsan hma pawh khan a sawi tak kha. Ka chet dan avang khan ka lo ti na che nih chuan min ngaidam dawn nia. Ka thlen nawn tir tawh ngai lo vang. A awm a min kuah beh pah hian a lo ti leh a. Nunhlimi chet lak dan chu mak ka ti tak zet. Zikaw nupui hmasa ni tur khan chhungkaw pangai atanga seilian ni lo. Mi baih vai ve tak. Inthen hnu pawh fate chuh buai lo thei tur mihring an mamawh vanga kei min thlang an ni tih kha Lisai ngei pawn a sawi tawh a nih kha. Phaia khawsa reng thin Ziko leh Lisa te tan khan kei min hriat ngawt theihna dan a awm lul lo bawk. Zothana nen kan intawn theih tawh loh na nih beiseiin kei chu Nunhlimi khan min kawhhmuh ta a lo ni a. A rilru ver ther lutuk avang khan nasa taka tuartu ka lo ni ta reng a. Tunah erawh a tirah nuam sa tang mah se engkim pho lan a ni tawh a, ka huatna tak ngial pawh a phu ve tawh lo. Ziko leh Nunhlimi pawh court in an chungah dik takin ro a rel a, Nunhlimi kum sawm chhung a tang dawn. Tualthattu hre reng chunga zeppui avang leh ruang awm dan thlak danglama mahni intihlum anga lan theih nan tualthattu a pui avangin bail a dilna pawhin awmzia a nei lova. Ziko erawh dam chhung a tang dawn thung. Jayden-a pawn a len hunah thil awm dan dik tak a rawn hrethiam chho zel ang a, chumi hma chu Ziko chanchin chhe lam hrilh ka la duh lo fan tho. Zothana nu pawh a inthlak danglam ve tan a, ka lakah a tha huam rih lo nangin min be chhe ngai tawh lo. Rilru tha leh fel tak nia a lo ngaih Nunhlimi ber a fanu thihna a lo inhnamhnawih ve reng khan rilru a sawi nghing ve deuh te pawh ni mahna. Zothana pawhin a nu leh pa te chu ngaihsak bang lo va, a tir kha chuan mahni intihlumah an ngai a, mahse an fanu neih chhun khan mi hriat chian em em tha lo ni zawk tih an hriat leh takah chuan an natna a zual a, an lainat awm dun tak zet. Hnute hnea kan fanu muhil sek sek mai chu ka thlir veng veng a. A pian hlim atangin Jayden leh a pa in an at chilh em em a, hnute ka pek chhung chiah ka chang a ni ber e. Tunah hian thla li a la pum lo hret a, a sam dum tak leh bu chhah tha zetah chuan a pa chhun fai vek. A mitmeng bial kak erawh a u Jayden nen an inang viau thung. A nu, ngatinge nanau hian tete lehlam kha hum tel zel a? Jayden chuan a nau hnai zet a rawn bih pahin a rawn ti a. Khum a thut chunga Zothana laptop khawih pawh chu rawn nui chhuak hawk hawk. A nau in hnute leh lama hum chhan hre chak zet a, Maw, Anu, a lo ti leh chuan, Apa kha zawt rawh, ka ti daih. Zothana chu a lo nui ruh ruh a. Ni e, Amanda hi Zothana ang chiah, chhun fuh tak a ni tawp mai. A pian hlima hnute ka hnek tir vawi khatna atangin a kut leh lamin hnute leh lam a zawng nghal zat. Khami zana Zothana nui chhuak hawk kha ka dam chhungin ka theihnghilh leh tawh ngai lo vang. Zan laiah Amanda a ṭe ṭhat ṭhat a, peih lo zeta ka che chu taksa lum nuam zetin min lo kuah mu leh nghal hmiah. Ka chalah lo fawpin, Lo muhil rawh, ka va en ang. Tih sup pahin a tho nghal a, chiang lo riaiin an pa fa diaper inthlak thawm chu ka hre rei ruai. Ka chau ngang a niang e, a mutna lama Zothana mut leh lai reng ka hre tawh lo. Bawi, naktuk kha aw, a kamis kawr kilh ka kilh sak lai chuan a lo ti a. Ni dawn tak, ka ti hliai. A laptop bag ah laptop ka thun lut a, motor chahbi chu banin a kekawr ip te ah ka thun lut leh a. Rang zetin kan fate hmuh loh ah chuan ka hmuiah a rawn fawp zauh bawk. Naktuk hian KC-a leh hman atanga lehkha zirpui thin Ramthari te an innei dawn a, leng rei tawh ve ve an ni a. Zothana leh thian dangte hmalakna zarah inkawp rem tur tak an insawi rem thei ta hlauh a. Casey-a nu leh pa te chu an lawm ngang mai. Nunhlimin ka lehkha tur a lo lak pen zawng zawng kha ka chhiar vek a. Chuta tanga ka hmuh chhuah tak chu Zothana hian a nunna ai pawhin min hmangaih tih leh engkim kha ka tan vek a ti a nih zia ka hriat thar phah a. A lehkha thawn tinah min hmangaihna thu a inphum ru tel vek bawk. Motor chhunga an luh hnu chuan Avin, Princess, Mama thu lo awih la, Apa leh au u hi kan lo haw leh vat ang aw, tiin a nau chu thu a chah ve nasa ngang mai. Amanda lah chuan hrethiam ve ang hrim hian khek rai raiin kut a lo vai ve lap lap a. A pa chuan driver side lama kal turin min mitmei a, a fanu bianga fawh sak pahin, Mama thu lo awih tur aw, an ti ve a. A kut tang hrawlpui chu a fanu chuan a man beh sak a. A fanu kut chum biang mai chu en vung vungin a nui suk suk mai. Chutah chiang fe a ka mit a lo enin pa zet hian a lo nui a. A mitmengah chuan chhungkua hmangaih em em tu patling Zothanmawia chiah a ni ka hmuh tawh ni. Kan fanu hmeltha zetin i kut a hum chang hian ka kut tang vuan chunga khawvel kalphung i zir tan tirh lai kha ka hriat chhuah phah thin. Amanda hian i naupan lai hun zawng zawng kha ka hmu thin asin, a lo ti ta a. A sawi dik ang. Mi tam tak chuan naupan lai nun hriat chian saktu turin nu leh pa an nei a. An naupan lai thil thenkhat hriat duh an neih pawhin an nu leh pa te an zawt thin. Kei rawhin ka naupan lai min hriatpui a, min hmuhpui turin nu leh pa nei ve lo mah ila. Ka naupan lai hun zawng zawng min hrilh a min hlut saktu mipa tha leh innghahna tlak. Ka hmangaih aia nasa min hmangaihtu pasal tha ber ka nei ve thung. Khati zawng kha a ni e. A ziaktu Ririni hnenah hian lawmthu han sawi ka duh a. Phal tak maiin a thawnthu ngaihnawm tak mai min chhiar tir a. Kan sawi lan tel hram duh chu. Long story hi midang a lo la chhiar tir ngai lo va ni. Chhiar dil te pawh an awm nual thin a. Thian te tiin chhiar min lo phal sak hlauh mai a. Hei vang tak hian ka lawm leh zual. Thawnthu sei tak tak hi a nei nual a. Amaherawh chu YouTube a han chhiar tur atan bik chuan edit te ngai ve thin si a. Sawi tak ang khan damlo chaw pawh hrai ngai enkawl pahin ti hian buai chung chungin a rawn edit a. A chawpin kan inpe a, a hah pawh hah ngawtin ka ring e. A talent te Pathianin tihpun sak deuh deuh teh se. Tichuan min lo ngaihthlak sak a, comment leh like lo pe thin tute zawng zawng chungah khan lawmthu tih tak meuhin ka rawn sawi e. Kar thar lamah thawnthu ngaihnawm tak nen kan inhmu leh theuh dawn nia.